Rindika thuruk ngaihnawm chu Dawithiam Anchhia vanga buaina ziaktu Puia True Seven Chawngthu. Zandar 11 vel a ni ang tihah chuan motor kawngpui reh ruih mai. Street light eng fiah vak lovina a chhunna laiah chuan Ruatsanga leh a bialnu Sawmtei chu an kal dun a. Hemi zanah hian Ruatsanga leh Sawmtei te hi an khawdai mai. Nula leh tlangval mai bakah naupang leh nu leh pa te pawh an len fo na hmun. Motor kawngpui kiang lawka hmun nuam angreng takah chuan an leng mek a ni. Zan dang ang lo takin hemi zanah hian khua a dur deuh khui a. An kalna hmunah hian midang kal ve pawh awm tho mahsela khaw awm dan avang chuan chulai hmun chu an kalsan hlawm a ni. Van lamah chuan chhum chhah tak tak a let tup tup a, chutih rualin thla chu chhum karah chuan a rawn lang ve leh zeuh zeuh bawk. Chutih nak a laiin ruah a la rawn tla seng seng zui. Ruatsanga chuan a jacket hak lai chu phelin Sawmtei chu han khum tir a. Hmanhmawh ang reng deuh chuan motor kawngpui sir eng deuh ruiah chuan kalin mihring chu sawi lo. Chumi zanah chuan motor vei vak tak ngial pawh a awm lo a ni. Chutia hmanhmawh taka an kal lai chuan khawi lam atanga lo chhuak nge tih pawh hriat loh hian ramsa hram thawm ni awm tak hi a rawn ri thut mai a. Chu thawm an hria chu Ruatsanga leh Sawmtei te chu an phu nasa kher mai. An ding nghal chawt. Eng thil nge ni a? tiin Sawmtei chuan hlauthawng aw takin a han ti a. Ruatsanga chuan an chheh vel hawi kual pahin, Chinghnia a ni ang, hlau suh, a hlauhawm lo. Zan a rei tawh a, a rawn hram ve mai mai a nih chu. Heta tanga hla takah daih a awm ang, a ti a. Chutah han kal lehin thui pawh an la kal hman lo vang a. A hma ang bawk chuan ramsa hram thawm, ring leh bengverh zet chu a rawn ri leh ta tuar mai a. Ruatsanga te kal lai chu ding chawtin an han hawi kual vel a, Sawmtei chuan Ruatsanga ban chu a vuan tlat. Chinghnia ni tak tak em? Chutiang ramsa hram thawm chu ka la hre ngai miah lo. A hlauhawm ang a, a ti khur dar dar. Ruatsanga chu han hawi kual deuh a. Hlauhawm lo vang, a inhrosa ve mai mai a nih dawn chu. Ti rawh, kal chak deuh ang, tiin Sawmtei chu a kuah a, an kal leh ta a ni. Mahsela, chutan han kal leh chiah chu an hma lam thim chinah chuan ramsa ni ngei tur kawngpui kan zawnga tlan phe zuai chu an hmu ta thut mai a. Sawmtei chu ṭe nghal ṭhawt. Eng thil nge a i hmu ve em? Kha kha eng ramsa nge ni? a ti a. A aw chu a hma aina khur nasa tawh zawk. Amah pawh chuan hlau viau tawh tih a awm dan a lang. Ruatsanga chuan thinrim deuh tak hian, Hrep taka nang ramsa chu engvanga min tih hlauh han tum ve khang lang nge mawi nih chu le? tiin kawng sira lungkut tum tia vela lian chu a chhar a. Chu ramsa ni awm tak tlanliamna lam kawngpui sir chu a vawm zui nghal dawt. Nang ching hnia ve mai maiin min han tih hlauh tei tum ve khang lan chu. Kal bo rawh, thlawk bo rawh tiin a au zui nghal piap piap a. Lungdang chhar lehin an vawm zui leh nghal zat. Chutianga lung an vawm zo chiah chu a lungvawmna lam kawng sir hnim vel chu a rawn ri ta sun sun mai a. Mihring na tua rum thawm ni awm tak hi chu lam atang chuan a rawn chhuak zui ta bawk. Sawmtena chung thawm a han hria chu a hlau tak zet. Awi, eng thil nge ni ngai? Ti rawh tlan vat ang, tiin Ruatsanga banah chuan a kai a. Ruatsanga erawh chuan thawm lo chhuahna lam chu en zui reng a. A mipa rilru a chhuak bawk nen han kalsan mai erawh chu a tum bik lo va ni. Ngawi rawh, thawm kha i hre ve ni lawm ni? Mihring thawm a ni ngei mai. Helaiah hian na tuar inhliam palh an awm thei asin. Tikhan lo awm la, kan en ange, tiin Sawmtei phal vak lo chung chu kawng sir thawm awmna lamah chuan a kal ta a. Awm in awm em? Tunge ni? Hliam tuar in awm em ni? tia au pah chuan kawng sir thawm lo chhuahna chu a pan zel a. A chemte pai ruk chu hman mai theih tura phawrh chhuakin a hum ran bawk. Thawk leh khatah a hma ramsa hram ri an hriat ang chiah kha rawn ri chhuak thawtin Ruatsanga chu hnung lamah a tlu hnawk mai a, Sawmtei pawh a hlauh luatah a lo tre thawt. Chutah le ramsa hram thawm an hriat hnu lawkah patling awrawl ni ngei tur za em em a nui huah huah ri an hre ta a. Sawmtei chuan, Ni lo, lo kal rawh Ruatsang, lo tlan vat rawh. Kalsawn vat teh ang, a rawn ti a. Ruatsanga pawh chuan chulai hmun atanga kalsawn thuai chu tha a hriain kal tum chuan a inher ta a. Mahse, a inher chiah chu kawng sir lam atang bawk chuan ramsa nge mihring tih pawh hriat loh. Za em em a nui awr awr thawm hi a rawn chhuak leh ta a. Ruatsanga chu rang takin a han hawi let a, chutah eng ramsa nge tih pawh hriat loh hi kawng sir atang chuan rawn zuang chhuakin Ruatsanga chu a rawn bawh thlu zui tawp mai. Chu ramsa lian tak chuan a tin hriam tak chuan Ruatsanga dul leh a hnungzang vel chu a ham thler a. A thawmhnaw hak lai chu thler hnuangin thisen a rawn chhuak zawih zawih bawk. Chutah le chu ramsa chuan Ruatsanga hrawkah chuan a hazum leh hriam tak chuan a seh zui ta a. Chutih lai chuan Sawmtei hlau lutuk leh mang ang chu leiah a tlu sawp nuai a. Tap chungin a thei ang ang chuan tlan chhiat an tum a, mahsela a hlau lutuk chu a che hlei thei lo. A khur hlawk hlawk tawh mai. Ruatsanga chu chet pawh a che hman eih lo va ni. Chu thil ramsa ni mai awm tak, mahse mihring anga ke pahniha kal chuan Ruatsanga hrawk atang chuan thisen chu duh tawkin a dawt sak a. Sawmtei hlau leh thlabar em em chu a thei ang ang chuan han tlan che ve bawk mahsela thui chu a tlan hman lo va ni. A hma tak chuan Ruatsanga beitu ramsa hlauhawm tak chu a rawn ding ta a. Sawmtei hlau lutuk chu au pawh au chhuak thei tawh lo. Chutah chu ramsa mak sak zet mai, kut tin zum leh ha zum leh hriam tak nei, a hmel chu chinghne hmel ang tak, mahse mihring ang bawk si. Mihring ang chiah ke pahniha ding chuan dimna tel miah lovin Sawmtei chu a bei zui leh ta a. Sawmtei hrawkah chuan seh nghal chatin thisen chu a dawt sak leh ta a. A tinzum tak chuan a taksa chu ham thlerin Sawmtei taksa nunna nei tawh lo chu thisenin a bual hu zui mai a ni. Chhanchhani zing tho chuan a phone chu han en a, a thiannu Sawmtei nu miss call vawi thum lai chu a lo awm tawh. Tichuan Sawmtei nu chu a call bek a. Sawmtei nu nena an inbiak zawh hnuah chuan rang taka tho chhuakin a nu pi Tanpui chuan, I rawn tho ta maw Bawi, nizan i meng rei sia ka kai tho duh lo che nih kha, a lo ti a. Chhanchhani chuan, Nu, tun lawkah khan Sawmtei nu nen kan inbia a, nizanah Sawmtei inah haw lo va ni awm e, a ti a. E, Sawmtei inah haw lo maw, a va mak ve. Chuan a nu chuan i bula riah leh riah loh a rawn zawt che tihna em ni? tiin a fanu chu han zawt a. Aw ni e, min rawn zawt a. Mahse nizan kha chuan rei lo te bak Sawmtei nen khan kan inhmu lo. A mak ngawt mai, enge maw awmzia ni dawn ni? Ruatsanga hi kan be chhin teh ang, tiin a call nghal a. Ngati nge maw a ni pawh phone a switch off tlat mai le, a rawn ti deuh bal bal mai. A nu pi Tanpui chuan. Enge maw awmzia ni dawn le? Ruatsanga leh Sawmtei te chu an lo inru reng te hi a nia nge? An inzui ve nasa viauin i sawi thin bawk sia, a ti a, Chhanchhani chuan. Ai, chutiang a ni lovang. Chutianga inru ngawt duh tur chi an ni lo tih ka chiang a ni. Zui chu an inzui tam khawp mai a. Mahsela an thiante mit tikham tur zawng tak ngial pawh hian an awm ngai lo hrim hrim. Bakah hei leh chen hi kan inkawm ve tawh a, an inruk chu ka ring lo tawp, a ti a. Chuti si, a va mak dawn ve. Ruatsanga chhungte kha han phone ve reng reng la mawle, a tih chuan Chhanchhani chuan Ruatsanga nu, Pi Hruai chu a call zui leh ta a. Ani chuan lo chhangin rei fe an inbia a, Chhanchhani chuan, Chanchin kan inhrilh zel dawn nia tiin phone chu a dah ta a ni. Chutah Chhanchhani chuan, A mak khawp mai, Ruatsanga pawh nizanah haw bik lo va nih chu. A chhungten a thiante ina riak a nih ringin a thiante ho an be vek hlawm a. Mahse khawiah mah a riak lo va, tumah nizana awmna chin an hre mumal lo va ni. An hmuh hnuhnun ber chuan kan khawdai lehna hmuna Sawmtei nena an awm dun an hmu a ni, a han ti a. Chutianga khawdai mai leng an hmuh chuan chu lamah te chuan ngaihven turin an kal hlawm em le? Nula leh tlangval puitling ve tawh si. Chutianga chhungte engmah hrilh hre lova han haw loh ngawt mai chu thil mak tak zawng a ni e. Tawhsual te hi an tawk a ni hial lo maw le? Misual te hi tunlai an tam tawh si a, Pi Tanpui chuan a ti a. Chhanchhani chuan a nu chu han chhan mai dan tur pawh a hre lo. Ngawi rengin thutthleng seiah chuan a thu a, an thian hova hlim taka an inkawm ho lai te chu mitthla zut zutin a thiante chu a ngaihtuah zui neuh neuh a. Chutah ding chhuakin thawk a han la kawk a, a hui leh pap thin. Tih tur ber pawh hre lo chuan inchhungah chuan a tei kual sek. Nakin deuhah chuan a thianpa Rindika chu a call ta a. Rindik, i naih awm em? Ruatsanga te chanchin kha i lo hre ve tawh em? a ti a, lehlama mi chuan, Engtin maw? Ruatsanga te maw? Eng thil nge thleng a? a rawn ti a. A hriat ang ang chu Rindika hrilhin tuk thuan eikham dar kaw velah chuan an khaw nula leh tlangval Sawmte leh Ruatsanga bo thu chu Information Centre atanga rawn puangin kar lovah chu chuan khaw chhung chu a luah khat ta a. Chumi niah chuan ruah a sur cherh cherh reng a, Chhanchhani chuan pawn lama chhuah a thiante chanchin chu chiang zawka ngaihven chu a duh ve viau mai. Mahse Rindika khan an ina rawn kal tur thu a hrilh avang khan lo nghah phawt mai chu tha in a hre ta a ni. Minute 15 velah chuan Rindika pawh rawn thlengin Thuthleng seiah chuan Chhanchhani nu Pi Tanpui te nen an pathumin an thu thap mai a. Churi teh thuta Sawmte leh Ruatsanga te chin hriat lova an han bo ngawt mai chu mak an ti tlang hle. Rinthu bak engmah sawi tur an hre lo. Rei vak lo hnuah chuan yma information rawn au lehin mi bo zawng tura thawk chhuak turin an rawn au dum dum mai a. Chumi ni chuan nilengin ruah tam vak lo a tla reng a, mi bo zawnga han vah chhuah pawh boruak a ti nuam lo zual kher mai. Sawmte leh Ruatsanga te chu zan lama an lenna hmun nia an sawi leh a chheh vel bakah khawchhung leh khawdai ram vel te chu uluk takin an zawng a, mahsela an sul hnu reng reng hmuh tur a awm lo thung. Chumi avang chuan a tuk lama zawn hna thawh chhunzawm leh tura tiin a tuk leh lamah pawh chuan theihpa tawpin an han zawng leh chiam a. Mahse, nilenga an zawn leh hnu pawhin Ruatsanga te chu an hmu zo leh ta chuang lo. Chutiang tak maia an sul hnu pawh hmuh tur awm miah lova an han bo ngawt mai chu a zawngtute chuan mak an tiin khawmite pawhin mak an ti viau mai. Ruatsanga leh Sawmtei bo atanga ni thum hnuah chuan zanah Chhanchhani leh Rindika te pawh Ruatsanga te inah chuan an leng a. Anmahni mai bakah an thiante pahnih Mapuia leh Hriati te pawh an tel ve bawk. Ruatsanga te inah chuan khawchhung nu leh pa bakah thalai rual an awm nual a. Ruatsanga nu Pi Hruai chu a tap deuh reng mai. Rindika te thian ho pawhin an thiante pahnih chin hriat lova an bo hmak mai chu hriat thiam har an tiin enge chhan niang tih te chu an sawi a. Mahsela an thiante bo danah chuan rinthu bak han sawi tur an hre bik lo va ni. Zandaria te pelh hnuah chuan Ruatsanga te in atang chuan chhuakin Sawmtei te in lam an pan a. Tum dang ang chu ni sela hlim taka infiamin an ri leh chel chul tawh ngei ang. Mahse chumi zana erawh an thian ho chu ngui ngiaiin an awm a. Ruatsanga leh Sawmtei te hi an awmna a inhlat deuh vangin hemi zanah hian Rindika te thian ho pawhin thu rualin Ruatsanga te in lamah hian an kal hmasa a. Chumi hnuah Sawmtei te in an pan leh a ni. An va thlen chuan mi an lo awm nual a. Inchhungah lutin Sawmtei nu leh a nau hmeichhia te ho chuan Rindika te thian ho an hmuh chuan an lungchhiat a zual tai maw tih tur a ni. An lo ṭah khum bawrh bawrh mai. Chutianga an chhungte lungchhe taka an ṭap an hmuh chuan Rindika te thian ho pawh chuan hrehawm an tiin an chhung chu han hnem vak ngaihna an hre bik si lo va. Rilru hrehawm leh ipik tak chuan inchhungah thuin dar 20 thleng dawn an ina an len hnuah haw zai an rel ve ta a ni. Rindika leh Mapuia te chu ina an haw hnuin Ruatsanga te inah chuan an chhungte hnem tur leh a tul anga riahpui turin an kal leh a. Hemi zanah hian Chhanchhani nau Buanga erawh chu Sawmtei te in lamah A u thiannu a nih angin Sawmtei te chhung chu a riahpui ve thung a ni. Chumi zana Chhanchhani mu chuan mumang mak tak mai hi a nei a. A mumangah chuan khawi hmun nge tih pawh a hriat loh ram hnuaiah hian lo awmin, mang ang tak hian chulai ram hnuai atanga kalsawn tum chuan kalkawng a lo zawng nasa hle. Mahse chulai hmun atanga kalsawnna tur kawng reng reng a hmu lo. Ramhnuaiah chuan a vak kual vel chiam a, nakinah chuan a awmna lai hmun chu a rawn thim ta mup mai. Mang ang takin a han hawi vel a, au chhuah a tum a, mahse la au chhuak thei lo. Chutah hmalam pana kal leh tum lai tak chuan a hma zawnah tak nula hmeltha tak pakhat hi lo dingin an awmna lai chu thim vek mah sela chu nula chu a hmu chiang em em lawi si. Tawng chhuah a han tum a, mahsela a thei hauh lo. Chutah le a hma nula hmeltha tak chu zawi zawiin a hmel lan dan a rawn inthlak a. Pitar sual hmel zet maiah rawn inthlakin a sam te chu a rawn var vek a. A lan danah chuan chu pitar chu pitar pangai mai ni lovin ramhuai pitar a nih loh vek pawhin dawithiam pitar ni mai awm hian a lang a. Chhanchhani chuan mak ti takin pitar chu en reng a, mahse pitar chuan hmu ve awm pawhin a lang lo. Eng emaw sawiin pitar chu a phun nuah nuah mai. Thawk leh khatah mitmeng rap awm deuh mai hian Chhanchhani chu rawn enin a kut zung chala Chhanchhani rawn kawk vu chung chuan, An chhia, an chhia, an chhiain a ti buai che va ni. A bul tanna chauh a la ni tih hria ang che. An chhia hi i ti tawp lo va nih chuan inkhua hian a la tuar zel ang, a rawn ti a. A aw chu mi pali panga vel lai aw inbelhbawm tawng ang mai hi niin a hre bawk. Chhanchhani chuan mak tih leh ngaihna hre lo tak chuan Peter chu a en a. Chutia en reng lai chuan a awmna lai hmun chu rawn inthlak thutin a ramhnuai a la hmuh ngai miah lohna hmunah bawk hian a lo ding leh reng tawh. Peter chu a hmaah chuan rawn lang lehin hmuhsitna leh diriamna mitmeng nel awm loh zetin Chhanchhani chu a rawn melh a. Chhanchhani chuan tlanchhiat a han tum a, a thei si lo. Au a han tum a, chu pawh chu a thei chuang lo. Nakinah chuan a hma zawnah puk ni ngei tur hi rawn langin chu pitar chuan puk chu kawkin, An chhia, an chhia, sawtah sawn ti tawp rawh, ti tawp ngei ang che, a rawn ti a. A awmna lai hmun chu vawi leh khatah rawn vir muai muaiin tawng ri, nui ri leh tap ri te chu a hriat pawlh nawk a. Chumi hnu lawkah chuan a khum atang chuan thu chhuak meuhin a harh chhuak ta hlawl mai. Chutia han thangharh chu Thlantui hian a lo bual huh zui mai a. A room light chu ti en a han tum a, mahsela a eng thei hauh lo. Chutah a mumang chu hre chhuakin a han ngaihtuah a, a awmzia erawh a hrethiam lo hle. Amah chuan hlauhna mak tak hi rawn thleng zui nghalin a khur nasa mai a. Chutah le ring taka rawn au chhuakin a au thawmah chuan a nu leh pa te bakah A nau Buanga te chu a room ah lo kal thuaiin a room chu chhung lama a lo kal avang chuan Chhanchhani chu an han ko lauh lauh a. Chhanchhani erawh hlo vanga tawng chhuak thei lovin a khur dar dar reng mai si. A rizai sin lai chuan intuamin khumah a thu a. A room kawngkhar chu rawn inhawng thuaiin a nu leh pa leh a nau Buanga te chu an rawn tlan lut zui. Bawi, i tha em? Eng thil nge thleng? A nu chuan a rawn ti a, a pa pu ram nghak a pawi. Mam Bawi, eng thil nge thleng? Eng nge awmzia? A lo ti ve bawk. Chhanchhani chuan, Ka tha e, engmah a ni lo, mangchhia mai mai a ni, a ti a. A mitthla erawh a mumanga a hmuh pitar maksak tak chu a cham tlat. A mumang chuan awmzia a nei angem tih te chu a ngaihtuah zui a. Pi Tanpuii chuan, Mangchhia a, eng thil ngei hmuh i mumangah chuan i thian te em ni? Kha, i thlan hluam mai bawk si a, tiin Chhanchhani kuah pah chuan a kut lehlam chuan a fanu sam vel chu a han tuai mam sak a. Pu Ramnghaka chuan, Eng thil nge i mumangah chuan i hmuh mami? Khatiang taka hlava siamtute chu thil satliah ngawt zawng a ni lovang. Han sawi teh khai, a ti a. Current pawh rawn eng zuiin Chhanchhani chuan a mumang chu a thiam ang angin a chhungte chu a hrilh a. Mahse, an chhia chungchang vel Peter-ina a sawi kha chu a sawi tel lo thung. Chhanchhani room-a a chhungte pawh rei tawk fang an awm hnuah Buanga chu a room lamah kalin Pi Tanpuii chuan, U Nghak, bawi hi kan bulah lo mu mai se la tha ang, a ti a, a pa Pu Ramnghak a point. A tha lawm, ti ru khual a var si lo va, mutthilh lei tum phawt ang u, tiin an nu leh pa te room chu an pan ta a ni. Tichuan, hun leh ni a liam a, Ruatsanga leh Sawmtei te bo atangin ni sarih lai a liam ta. Mizo danin khawtlang chuan ni sarih chhung chu theihpa tawp chhuahin an zawng a. Mahsela an sul hnu eng emaw tal leh an hnu hma awm ang tak ngial pawh hmuh an nei lo va. Chutiang a nih takah chuan khawtlang huapa bo zawn hna chu an tawp san ta a ni. Hun a kal leh hret a, thla khat lai a lo liam ta. Zan khat chu chu khua in ngaizawng ve tho. Chhana leh Zampuite chu an khawdai an len fo na thin hmunah chuan an leng ve a. Zantir lamah chuan boruak a nuamin van pawh a veng viau mai. Mahse zan dar sawm a rik dawn hnaiah chuan khaw awm dan rawn inthlakin van lamah chuan chhum a rawn let tup tup a, thla eng pawh a chiang lo leh ta ruih mai. Chulai hmuna awm ho chu in lam pana haw sap sapin Zampui chuan, Kan haw ve tawh mai dawn em ni ang, khaw awm dan hi a dik lo tlat, ruah sur dawn a ni ang, a ti a, a bialpa Chhana chuan, A, sur em lovang, hei midang an haw tawh a, kan tan chance tha ni mai. Ruah chu a sur mai rih lovang hlauthawng suh. Hetiang hun trai kan nei khat em mai, tiin a nui suk suk a. Zampui pawh chuan, Ni e, a tha lawm i thu ang zelin le boss, a lo ti ve bawk. An nui dun hak hak mai. Chulai hmuna kalte thutna tura an siamah chuan thu dunin duhthawh zetin an infawp a. Chhana chuan an thutnaah chuan Zampui chu nem mua nui vur vurin Zampui pawh chuan, I va han zei tak nang hi chu mipa dik tak i ni, tiin Chhana chu a fak zui hlak. Chutih lai chuan kawl a rawn phe zawr zawr a, Zampui chu a thu chhuak rang hle. Awi, a va han rap thlak zuai zuai tak, ruah sur dawn a ni ang, kan haw mai dawn em ni ang? a ti a, Chhana chuan, La ngawi teh, eng emaw i hlauhthawn em em le, lo kal rawh, sawlai bung kung hnuai lamah sawn kal ang, sawlai hmun saw a nuam zawk ang, tiin Zampui banah chuan a kai a. Zampui pawh chu chhana kaihna lamah chuan kalin bung kung lian ang reng tak dinna hnuaiah chuan an han thu dun leh a. Chhana chuan chet an thawh leh tan chiah tihah chuan an awmna bula bung kung ler atang chuan eng ramsa nge tih pawh hriat loh hi a rawn hram ta chiam mai. Chu thawm an han hria chu an phu dun nasa hle mai a, Zampui chuan, Chu, eng thil nge ni, lo kal rawh Chhana, Helai hmuna awm reng hi ka duh lo, haw vat ang, a nih loh pawhin hmun dangah kal ang, a ti a, Chhana chuan. Min tina thei pawh ni hlei lo, ramsa mai mai a nih chu. Ka hmu a nih ngat chuan a chak lo khawp ang le. Chu ramsa mai mai chu tiin a au ta phiar phiar mai a. Mahse chutia tawng zo chiah chu an awmna bula bung kung ding chu a rawn che ta lawih lawih a, Chhana pawh chu a tawlh hnung nghal dawr mai. Zampui chuan khur deuh dar dar chung leh tap aw deuh tiau hian, Chhana, lo kal rawh, kalsawn vat ang, tiin chu lai hmun chu kalsan mai a han tum a. Chhana lah chu la inti luh lul luiin, Eng thil nge a nih ka hre phawt tur a ni, tiin bung kung lam chu muang changa hnaih phei lehin bung kung ler lam chu a han hawi chho va. Chutia han melh chho chiah chu ramsamak leh lian zet mai hi bung kung thim chin Hmuh theih loh atang chuan rawn zuang thlain chhan a lo ding reng hrawkah tak chuan a rawn seh ta a. Zampui chu a tre nghal thawt. Ni lo, ka duh thei lo, eng thil nge ni ta? Chhana! Chhana! tiin a au va. Chhana erawh a sehtu chuan a rawn seh fuh em avangin han bei let tur pawhin chet a la thei eih lo va ni. Reilote a taksa chu thisen in a bual sen ta zui a. Chu ramsa lian leh ṭih bai awm zet chuan chhana taksa chu a tin hriam tak chuan ham thler niai nuaiin a ka leh a ha zum takah chuan thisen a luang ngiai nguai bawk. Zampui hlau lutuk chu a hma lamah chuan a tlan ta ngawt mai a, mahse thui a tlan hman lo. Leiah chuan tluin chutia leia a tlu a thu chhuak leh chiah chu chunglam boruak thim lam atang chuan ramsa rapthlak tak hram ri chu hre lehin Chutah leh chung lama han hawi chiah tihah chuan a hma chhana sehhlumtu ramsa hlauhawm em em mai chu boruak atang chuan rawn zuang thla thutin zampui pawh chu a rawn sehhlum ve leh ta a ni. Tichuan chhana leh zampui te pawh chu mi bo an lo ni ve leh ta. Mak tak maiin hetiang ramsa mak leh hlauhawm takin mi a bei a a tihhlum hian an ruang hmuh tur a awm ngai lo va. A hmaa Ruatsanga leh Sawmtei te a tihhlum pawh khan khawtlang huapin zawng mah se la, kha ramsaina a tihhlumna hmuna ngei pawh khan an hnuhma them te mah hmuh tur a awm ngai lo. Chutiang chiah chuan Chhana leh Zampui te a beihna hmunah pawh hian anmahni zawngtute chuan an hnuhma engmah hmuh an nei lo va ni. Chutianga khawtlangin mi bo an han nei leh ta mai chu mak an tiin a ngaihna an hre lo kher mai. Patlang huapin ni sarih chhung Chhana leh Zampui te chu an zawng leh a. Mahsela uluk taka an zawn hnu pawh chuan hmuh chu sawi loh. An hnu hma tak ngial pawh hmuh tur a awm lo hrim hrim. A hmain mi bo an lo neih tawh bawk avangin chutiang mi bo an han nei leh chu khawtlang chu a ral ri ta viau mai a. Chung an khaw mi bo ta te chu misual emaw, ramhuain emaw, an ru bo emaw, an that emaw a nih an ring hlawm ber a ni. Nu, ka mumang kha, khatiang mumang kha nei nawn tawh lovila ka ti hle mai. Dik tak chuan khatiang ka hmuh atang khan zana mahni chauva ka mu hi hlauhna hian min rawn tuam leh thin. A hreawm ka ti thin emai tiin Chhanchhani chuan zanriah tur bawl pahin a nu pi tanpui chu a hrilh siam siam a. Chhanchhani hian a mumang mak tak, dawithiam pitar ni ngei tur leh puk mak tak te kha zan tin deuh thaw a mang thin a. Pi Tanpui chuan, Bawi, vawi engzat chiah nge kha mumang kha i neih tawh? a ti a. A, zan tin deuh thawi a ngai hlir kha ni mai. Awmzia neih ngei ka ring a, mahse tun thleng hian a awmzia ka la hrethiam thei lo va ni. Ka mitthla hian a la cham reng mai. Ka mut dawn te hian khatiang mumang kha ka neih leh tawh lohna turin ka tawngtai thin a, mahse la awmzia awm chuang lo, a ti a, a nu chuan. A mak hle mai, engtia han tih chi nge maw ni dawn ni? Hriatthiam a har khawp mai a. Umang satliah mai mai chu a nih kei pawhin ka ring lo va ni, a ti a. An nufa chuan an sawi dun mawlh mawlh mai. Zanriah an eikham hnu rei vak lovah chuan Rindika chu a rawn leng lut a. Chumi zanah chuan Rindika chu rei tak thleng Chhanchhani teinah chuan lengin Chhanchhani chuan a mumang mak tak chu Rindika chu hrilh ve chi a ni ang em tih a ngaihtuah a. Mahse, mangchhia satliah mai mai a nih a rin avang leh han hrilh pawh ni sela a awmzia hriat bik a rin lo vangin Rindika chu hrilh loh rih mai chu tha a ti ta a. Zan dar 11 a pelh hnuah Rindika pawh a haw ta a ni. A haw hnuah chuan Chhanchhani pawhin mut zai relin rei vak lovah a muhil zui a. Chumi zanah chuan mumang mak deuh mai a nei leh ta. A mumangah chuan zan tin deuh thaw a lo hmuh tawh thin puk mak tak mai kiangah chuan a lo ding leh a. A awmna bul vel chu han hawi kual a, a reh ruih. Chutia a hawi kual vel lai chuan puk awmna lam atang chuan thawm a rawn chhuak ta a. Chhanchhani chuan thawm awmna lam chu en thuaiin chutah le a hmaa a lo hmuh tawh thin pitar sam var vek hmelchhe em em mai chu puk luhna kaw bulah chuan a lo ding leh reng tawh. Chu pitar chu hnuai lam enin a kun deuh ngul a, eng emaw sawiin a phun nuah nuah bawk. Mahsela a thusawi erawh hriat theih a ni lo. Chhanchhani chu tlan chhiat san a han tum a, mahse tlan chu sawi lo, a che leh thei ta hauh lo mai. Au chhuah a tum leh a, chu pawh chu a thei chuang lo. Pitar chu hlau tak chungin a en a, chutah chu pitar pawh chuan Chhanchhani chu rawn enin a hmel chu a nel awm loh tak zet. Chutah a hma ang bawka puk lam kawk leh vain Anchhia, anchhia i lak bo thuai a nih loh chuan midang pawhin an tuar zel ang. Nangmah ngei hian i ti tawp thei tiin a lo hrilh leh a. Chhanchhani chuan a hrethiam lo tak zet. Nakin deuhah chuan puk awmna lama a thiante pahnih bo ta Ruatsanga leh Sawmtei te bakah Chhana leh Zampui te pawh chu a hmu ta a. A hmuh dan chuan puk luhna kaw bulah hian chung a thiante chu an lo ding a. An hmel chu lungai hmel em em hian a hmu bawk. Chutah a awmna lai hmun chu rawn vir leh muai muaiin Chhanchhani chu a mumang ata chu a harh leh ta a. Khumah chuan thuin a mumang chu a ngaihtuah let neuh neuh a. Mumang satliah mai mai ni lovin awmzia neih ngei pawh a ring ta a. Chumi zanah chuan a hma angin Chhanchhani chuan hlauhna a nei tawh hauh lo va. A mumang leh a mumanga puk a hmuh te kha a thiante bo dan nen inzawmna eng emaw tak an neih ngei a ring a ni. A tuk khua lo var hnuah chuan a mumang chu a chhungte hrilh duh tawh lovin a remchang hmasa berah Rindika chu hrilh ve ngei a tum ta a. Chhunah chuan inchhung vel tihfai pahin Rindika hnena a mumang mak tak a sawi dan tur vel chu a ngaihtuah pah reng bawk. Zan a lo nih chuan Rindika pawh dan pangaiin Chhanchhani teinah chuan a rawn leng a. A chhungte an mut hnuah chuan a tum lawk ang ngeiin Chhanchhani chuan a mumang mak tak mai leh a mumang leh an thiante chin hriat loha an bo dan te chuan inzawmna an neih ngei a rin thu te chu zep nei hauh lovin Rindika chu a hrilh a. Chhanchhanin a mumang chungchang Rindika hrilh zawh hnuah chuan mak a tih viau a rin laiin Rindika erawhin engah vak a lo ngaihsak lo va. Mumang satliah mai mai a nih dawn chu chutiangin kan khawmi bona nen inzawmna an nei lem lo vang, a ti a. Chhanchhani chuan chutianga a lo ngaithu tak vak lo chu a thinrimpui ang reng viau. Mahse tih vak ngaihna a hre chuang si lo. Dar 11 a ri a, Rindika pawhin haw zai a rel ta. Chutia Rindika haw chu thui fe a kal hnuah chuan in din lohna hmun reh deuh laiah a hnung lamah hian zuitu awm tlatin a hria a. A hnung lam an hawi lah chuan engmah a hmu bawk si lo. Engmah a ni lo ve ti rilruin hma lam panin a kal leh a. Mahse a kalna kawng sir velah chuan thawm ri deuh san san leh Ramsa thawri deuh hruap hruap ni awm tak a hre leh thin. Ding chawtin a sir vel chu han en kual a, chutah chung lam hawiin a ring mang khengin a au ta chiam mai. Dingpui leh a bialpa Zafeta te zan leng haw chu inkaihkuah chungin motor kawngpui reh ruiah chuan an kal dun hnak hnak a. Hemi zan kher kher hi chu anni pahnih pawh an chen a dun hle. Zu an inhnem bawk nen an rui dun viau mai. Kal pawh kal ngil tha hlei thei lovin muang changa inkuah chungin an kal a, an pai leh khut khut thin bawk. Chutia an kal dun hnak hnak lai chuan an hma lam hla deuh fe ah hian eng ramsa emawni tak hian kawng chu chak fe in a rawn kan thuak a. An kal pai chawn chawn lai chu ding chawtin, Eng thil phiang sen nge maw ni le? Zafeta chuan a ti a, Dingpui chuan, Sihal a niang, a ni ang em? a ti a. Ka hre bik lo, ih maw bawi, ramsa chungchang hi chu kan hre lo ve khawp a, a ti liam puat a, a nui suk suk bawk. Ramsa hram thawm ni ngei tur chuan a nui lai chu ti tawp chawtin Dingpui chuan hlauthawng deuh tak hian, Chu, eng thil nge ni? Sihal chu ni miah lovang tiraw? Tiraw i kal chak deuh teh ang, a ti a. Mahse thui pawh an kal hma chuan an hma lamah chuan eng thil emaw hi a lo ding run mai a. Chu thil an han hmu chu ding leh chawtin Dingpui chuan, Saw, eng thil nge ni ngai, mihring a ni em? A va han lian em em ve, a ti a. Zafela chuan hlau ve deuh tho si, mahse hlau lo deuh anga awm tum si chuan, Mihring a ni emaw, ramsa a ni emaw, ka kal tlang ngam awm em mai, tiin Dingpui chu a kalpui lui a. An hma lam hlam sawm vela ding, mihring din dana ding si chu thawk leh khatah ramsa ke pali nei ang hian an lamah chuan a rawn tlan ta thut mai. Zafeta leh Dingpuia chu an au that hman chauh a. Chu ramsa chu rawn zuang zawkin Zafeta nghawngah tak chuan a rawn seh a, a thing zui nghal nawk nawk. Zafeta chu a tang hman eih lo. Dingpui hlau lutuk chu leiah tluin tlanchhiatna chang pawh a hre lo va. Chutah chu ramsa ching hnia ni ngei tur. Mahse ke pahniha ding leh mihring pian hmang ang tak si chuan Dingpui chu a ha zum tak mai le. A ka leh kam sir velah thisen luang zui chung chuan a rawn en a. Chutah Dingpui chu harh chhuak zawk ang maiin a ding chhuak a, pen li pen nga vel chu pen ve hman awm e. Mahse chu ramsa ṭih bai awm zet chuan a hnung lam aṭanga rawn bawh thluin a hrawkah tak a seh sak ve leh ta a. Rei lo teah Dingpui pawh chu a thi ve leh ta a ni. Hemi zan aṭang hian a hma mite ang bawkin Zafeta leh Dingpuite chu mi bo an lo ni ve leh ta a. Khawtlang chuan an zawng a, ni sarih chhung zet an zawn leh hnu pawhin a hma mite ang bawk khan an chin hriat tur awm miah lovin an pil bo leh hmiah mai a ni. Chutianga an khaw nula leh tlangval mi paruk lai mai chin hriat lova an bo ta chu khawtlang hruaitute mai bakah nu leh pa lam te pawh an mang ang viau va. An mi bo te chu an bona hmun leh an sul hnu them tak ngial pawh hmuh tur a awm ngai lo. An khua chuan eng an che emaw tak an tawng a nih te an ring a. Thenkhat chuan an khuaah chuan misual tu emaw, an khaw mite ru bova dah bo hmiahtu a awm an ring ve bawk. Thenkhat lahin chutiang an khua thil thleng chu dawi thiam emaw ramhuai hnathawhah emaw an ngai a. Kohhran upa leh rawngbawltute lam pawhin chutianga an khua tibuaitu thil chu a bo thuai theih nan an tawngtai cham chi bawk. Zan khat chu Rindika chu Chhanchhani te inah leng leh a. Chumi zanah chuan Chhanchhani chuan an khaw mite bo dan chu mak a tih thu leh. A mumang te kha Rindika bulah chuan a han sawi leh a, ani erawh chu ngawi reng thung. Uluk tak a lo ngaithla in chhan chhani chuan, Tunlai chu i zia hi dang riavin ka hria, eng emaw mawlh tui nei em ni? Nge nia, i dam tha lo zawk. I tawng duh mang reng reng lo te hi ngaih i ti tha lo zawk alawm. Eng harsatna nge i neih? I nei nih chuan min hrilh ve la mawle, a ti a, Rindika chu a la ngawi vang vang. Kei pawhin mak ka ti khawp mai, kan khua thil thleng hi, a rawn ti a. Chu zawng chu em ni sawi tur i neih? Dam lohna emaw harsatna emaw chu i nei miah lo maw? Chhan chhanin a lo ti nghal zat. Rindika chu han ngawi leh vang vang a, chutah, Ih, i mumangai puk hmuh kha kei pawn ka hmu ve tawh asin, a ti a. Chhan chhani chuan mak tih hmel fe in Rindika chu han en a. Puk kha i hmu tawh maw? Engtikah nge i hmuh? Khawi hmunah nge kha puk kha a awm? a ti a, Rindika chuan. Kei pawhin ka mumangah ve tho alawm ka hmuh, mahsela rei ve leh tawh. I mumanga i hmuh hma daih khan ka hmu tawh, a ti a, Chhanchhani chuan mak a ti tulh tulh. Chuan, a nih leh, pitar sam var vek leh hmelchhe deuh kha i hmu ve em? a ti a. Hmu ve e, ka rin danin kha nu kha dawi thiam a nih hmel. Chuan, kan khaw mi, kum tam fe liam ta boral tawh pawh a ni mai thei bawk, a ti leh a, Chhanchhani chuan mak a ti tulh tulh. Dawi thiam maw a va han mak awm ve. Kan khaw mi hman daih tawh a, thi tawh a niang tihna chu engtin ngei rin theih? a ti a, Rindika chuan chhan chhani zawhna chu chhang ta mai lovin meizial a han tan a. Maw, han sawi teh, engtin nge chutianga i rin theih zawk? Thil dang pawh i la hria nih chuan han sawi zel teh, tiin chhan chhani chuan a lo tur sek. A, kha bak kha chu hriat ka nei tawh bik lo, kei pawh ka rin thu mai mai a ni. Mahse kha puk leh pitar tih vel kha chu kan khaw mi bo te nen hian inzawmna an neih ka ring hran lo. Tun hnuah phei chuan mumangah pawh ka hmu tawh ngai lo hrim hrim, a ti a. Mak a ti kher mai. Chumi zanah chuan Chhanchhani chuan mumang a nei leh ta a. A mumangah chuan puk bawk chu hmu lehin puk chhung luhna kaw bul lawkah hian a lo ding a. Puk chhung a han en chu a thim vek avangin puk chhung chu eng ang nge a nih a, enge chhungah chuan awm tih a hre lo. Chutia puk kaw bula din reng lai chuan mihring mang ang au ri a hre ta a. Hlauthawng takin puk chhung chu han en a, mahse engmah a hmu thei si lo. Mihring na tuar thawm a hriat chu ngun takin a ngaithla a. An thian bo ta, Sawmte leh Ruatsanga te aw pawh hre telin a inhre bawk. Chu puk chhungah chuan an khawmi bo ta te chu an awm a nih chu a ring ta a. Puk chhungah chuan luh tumin muang changin a han pen a. Mahse chutih lai tak chuan a hmaa a lo hmuh tawh thin pitar khan, Lut suh, a nih loh chuan i thi mai ang, nel awm loh zetin a lo ti a. Chhan chhani chu a phu zawk. A hnung lam chu hawi nghal thuain pitar kha a lo ding reng mai. Chhanchhani chuan tawng a han tum a, mahsela a thei lo. Chutah chu pitar vek chuan, A tlai hmain an chhia hi i ti tawp thei. Mi sawm an thih tlin hma ngeia i ti tawp lo va nih chuan engtikah mah an chhia hi a tawp leh tawh ngai lo vang. Chuan midang an thih belh zel bawk ang, a lo ti leh a. Chhanchhani chuan a rilruin an khawmi bo ta te chu an thi vek tawh tihna em ni ang tih a ngaihtuah a. Tawng a tum lahin a tawng chhuak thei si lo. Chutah chu pitar chuan a ngaihtuahna chu hria ni awm takin, Aw, a dik e, khang mite kha an thi vek tawh ngei e. He an chhia hi nangmah chiahin i ti tawp thei. A tih tawp dan kawng hrilh theitute pawh mi pakhat chiah a awm bawk. Mahse, an chhia a tawp dawn a nih chuan i thil duh lai chan i nei ngai ve thung ang, a ti a. A sawi zawh rual chuan pitar chu bo zui nghalin Chhanchhani pawh chu a mumang atang chuan a harh chhuak leh ta a. Hetianga mumang a neih hian mumang satliah mai mai hi a ni ngai lo va, a taka thil thleng ang maia chiang leh fiah hian Chhanchhani chuan a hmuhin a hre thin. A mumanga pitar thusawi chu ngaihtuah lehin, Umm, eng an chhia chu nge ni ang? Kan khaw mi sawm an bo hma ngeiin he an chhiai ka tih tawp a ngai chu a ni si. Mahse tunge ka mumanga puk ka hmuhna hmunah khan min hruai thei tu awm chhun chu ni ang le? Kha pitar kha an chhe awm tirtu chu ni awm si a, engvanga mah khan ti tawp mai lo nge a nih? Nge engvanga an chhia chu ti tawp tura rawn hrilh fo nge a nih tih te chu a ngaihtuah a, a rilru chu a buai deuh nuai mai. Chutah thil hriat chhuah dang nei leh in a mumanga Peter-in Anchhia a tawpna tur chuan i thil duh lai i chan a ngai ang tia a sawi kha a ngaihtuah. Enge ka thil duh lai ka chan tur chu ni ta ang? He kan khaw anchhia a tawp theihna tur hian nun hlan an awm a tul tihna em ni ang? Lo ni ta se, ka thil duh lai atangin a nih dawn chuan tunge ni ta ang? Ka nu leh pa te hi an ni mai angem tih te chu a ngaihtuah kai zel a. Chumi zan mumanga a neih hnuah a thangharh chu chhin khat pawh chhing leh ta lovin khawvar thlengin a meng tlang ta zak mai a ni. Chumi tuk ni leng chuan a mumang ngaihtuah reng rengin hun a hmang a, a nu leh pa te bulah sawi lang ngam tawh bawk si lo. Engtiangin nge hma a lak ang a, engtin nge anchhia chu a tih tawp thei ang tih mawlh chu a ngaihtuahna luahtu a ni. A tihngaihna hre lo leh a rilru tawt lutuk chuan Rindika chu a phone ta a. Chawhnu lamah chuan Rindika pawh chu lo kalin Chhanchhani chuan, Rindik, kei ka rilru hi nuam thei tawh thlawt lo va ni, han ngaihtuah ve teh. Kan khawmi paruk lai an bo tawh a, chuan khang mi bo ta te kha inngaizawng an ni zel bawk. Nu leh pa tar lam leh naupang lam an bo ve miah lo te hi a mak zawk a ni. Chuan nizan ka mumangah khan kha pitar hmelchhe zet khan mi sawm an thih hma nge he anchhia hi ka ti tawp lo va nih chuan anchhia in kan khua tih buai reng tawh tur thu min hrilh. Ka rilru hi a chawmawlh vek tawh. Enge tih tur pawh ka hrethiam tawh lo va ni tiin Rindika bulah chuan a inhri thla bawrh bawrh mai. Rindika chuan, A nih leh, i mumangah chuan Pitar chuan anchhia tih tawp dan tur chu a hrilh tel che em? a ti a, Chhanchhani chuan Rindika en deuh ha chungin, E, aw hrilh e. He anchhia tawp theihna tur hi chuan mi pakhat min pui theitu a awm thu a sawi a. Chuan, tiin a ngawi vang vang. Enge, sawi zawm ta che, Rindika chuan lo tiin. Anchhia hi a bo dawn a nih chuan ka thil duh lai ka chan a ngaih tur thu min hrilh tel bawk, a ti a. Rindika chuan Chhanchhani thusawi an hria chu muk taka thil ngaihtuah ni awm tak hian a awm a. A mak a ni. He anchhia engvanga kan khuaah hian awm nge a nih? Engtiang chia tih tawp chi nge ni ang? Chuan tinge keimah kher hi ti tawp tura tih ka nih le? Hui ham, ka rilru hi buai tak zet a ni, a ti a, a thaw leh kawk kawk thin bawk. Rindika chuan, Engtinge thla bial zan ni dawn? a rawn ti a. Chhanchhani chuan mak tih hmel taka Rindika en chungin, Engtin maw, thla bial hun hriat chu enge pawimawhna? a lo ti a. Ka rin danin thlabial zanah he anchhia hi a sut theih ka ring. Mahse kha pu kha kan zawn hmuh a ngai a ni. Chuan thil tih dan tur chu kan hre chho zel mai ang, a ti a, Chhanchhani lah chuan mak ti tih hriat zet hian. Engtin nge chutiang ngaihtuahna chu i neih theih? Eng emaw zep ruk i nei ni hial lo maw? Rin dik ka ring tawk che a, ka lakah hian engmah zep i nei tur a ni lo. Hemi chungchang hi mumang lamah pawh i lo hre ve tawh a nih ngat chuan Engmah zep nei lovin min hrilh vek tur a ni, a ti a. A awki pawh a sang tawh ang reng hle. Rindika chuan, Chhan chhan, ka hmangaih che, ka hmangaih lutuk che, tiin chhan chhani chalah chuan a fawh sak zeuh a. Ani chuan zawi te a lo nam kiangin, Kei pawhin ka hmangaih che lawm, mahse enge ka lakah hian zep i neih? I mitmeng atang leh i chezia ka en hian eng emaw ka laka zep i nei tiraw? Min hmangaih a nih chuan engkim min hrilh tur a ni, a ti a. Rindika chu hrehawm tih hmel takin a indawm kun a. Tih lai chuan a nu leh pa te lo haw in chutiang a nih takah chuan an thil sawi lai chu sawi zui zel theih a nih tak lo vangin Rindika pawh chuan haw zai a rel ta a ni. Chumi zanah chuan Rindika chuan a nawmsam loh thu hrilhin a len theih loh tur thu Chhanchhani a hrilh a. Rindika chuan a lakah eng emaw tak zep a nei a nih Chhanchhani chuan ringin a rilru a buai kher mai. Inchhung khura awm dan vel te pawh chu a dik lo nuaih mai a, a che pelh deuh rem rum a ni ber e. Chhanchhani chuan Rindika chu a nawmsam loh thu chhuan lamah hmang mai mai a nih a ring a. Chhun lam boruak avanga rawn leng duh lovah a ngai a ni. Chutianga Rindika rawn len dawn loh rau rau chuan tiin a thiante pahnih, Mapuia leh Nunpuite chu lenga sawm a rilruk a. Tichuan Nunpuia biain Rindika a len dawn loh thu leh an ina Mapuia nena lo leng turin a sawm ta a. Mapuia hi chu bialnu le thuawih chi a ni tih a hria a. Nunpuiin an ina len a rawt a nih phawt chuan i he lovin a duh nghal mai dawn tih Chhanchhani hian a hre chiang a ni. Zanriah an eikham atanga darkar chanve hnu velah Mapuia leh Nunpuite pawh lo thlengin Pi Tanpui chuan, Mapuia te chu in va han reh em em ve tunlai chu. In lo leng khat lutuk a, kan inhmu khat hle mai, in dam tha maw? a lo ti a. Kan tha e, nangni zawk nu Ṭipi, tiin. Keini pawh kan dam tlan lai ni, in lo leng hlauh chu a tihzia hle mai. In thiannu hi tunlai chu a khua har thei lutuk a, a lo ti a, an nui hak hak. An thianho chuan sitting room-ah thu-in Nunpui chuan. Tinge a rin dik a rawn len loh? tiin Chhanchhani chu a han zawt a, ani chuan, Ka nuam sam lo ve a ti a, mahsela a nawm sam loh vang a nih chu ka ring lem lo, a ti a. Nunpui bawk chuan, Enge awmzia, in intithiam lo deuh em ni tunlai? tiin, Teuh lo mai, chutiang engmah a awm lo, tunlai chu a mizia hi dang ve deuh a, Mahse engmah min hrilh tha duh bawk si lo, Chhanchhani chuan a ti a. Mapuia chuan, Zanin chu engtitia leng tura min sawm hlawl nge mawi nih chu le? a ti a. Chhanchhani chuan, Ah, tunlai chu kan inhmu khat em alawm. Bakah kan tunlai khaw boruak rit lutuk hi an inawm ve bawk si a, hengte hian ka rilru a ti buai a ni, a ti a. A mumang chungchang a thiante a hrilh dawn leh dawn loh vel chu a ngaihtuah buai hle. Ni ngawt mai, kan khawmi emaw kan thenawm khawmi tute emaw mi ruk bo ching an awm a nih ka ring ber mai kei chu. A nih loh pawhin kan khuaah hian misual tu emaw a awm a ni ang. Khaw chhungah hian a khawsa lo pawh ni mai thei bawk Mapuia chuan a ti a. Nunpui chuan. A nih leh misual, mi ruk bo ching lo awm ta sela khawiah nge chen ang? Khawchhung mite ah hi chuan chutiang khawpah misual chu an awm ka ring lo a ni. Tin, misual hi lo awm tak tak ni sela mi pakhat emaw pahnih emaw vel lek chu an ni miah lo vang. A lo berah mi sawm rual vel an nih ka ring. A chhan chu mi tlem te chuan mihring an ru bo theiin ka ring lo a ni, a lo ti ve bawk. Kei chu mihring thil tih a nih ka ring lo. A chhan chu mihring chenna hnu hma engmah hmuh tur a awm ngai si lo va. Kan mi bo te lah hi an bo chiang em em zel mai a, an sul hnu pakhat mah hmuh leh hriat zui tur reng reng a awm ngai si lo. Mihring chenna ni se hnu hma eng emaw tal chu hmuh chhuah tur a awm ngei ngei ang. A bikin misual rual chenna lo ni ta ang phei sela chu. Hnuhma hmuh tur a awm dawn chiang lutuk. Mihring pangai ve mai tan hnuhma pakhat mah hmuh tur awm miah lova chet chu a theih lo va ni. Chhanchhani chuan a ti a. Chutianga an sawi takah chuan mak ti takin Mapuia leh Nunpuite chuan Chhanchhani chu an en a, Mapuia chuan, Chu, i sawi hmangah chuan he kan khawtlanga thil thleng mek hi mihring tih ni lovin ramhuai hnathawih ngai deuh tihna em ni? a ti a. Chhanchhani chuan, Ih, englo, englo va ni. Helai hmuna ka koh chhan cheu pawh hi thil eng emaw hrilh tur cheu ka neih vang a ni, a ti a. Nunpui chuan, Eng thil maw han sawi vat teh, lo tiin chutah Chhanchhani chuan, He kan khua thil thleng mek hi dawithiam hnathawh a ni a, dawithiam an chhia kan tuar mek a ni, a ti a, Mapuia leh Nunpui mak ti chu an meng kawk mai. Nunpui chu tawng tumin han ang zuau a, mahse Mapuia chuan tawng rih lo tura lo zai zirin Chhanchhani chuan, Mumang ka nei thin a, ka mumang hi mumang satliah a ni lo tih ka hria a ni, tiin a mumanga a hmuh dan zawng zawng chu a hrilh ta a. An lo ngaithla uluk bawk a, tawng nachang pawh an hre meuh lo. Chutiang thu Nunpuina han hria chu a hlau ta hle mai a, Mapuia chuan, I sawi chu a dik ngei ka ring. Chutiang thil kan chunga thlen hma ngei chuan he anchhia hi tih tawp a ngai a nih chu. Mahse tunge nangmah pui theitu tur che chu ni ta ang le? a ti a, Chhanchhani chuan. Chu tak chu a ni kei pawhin ka hriat loh chu. Engvanga kha pitar khan min puitu tur chu min hrilh mai lo nge a ni ang le? Ka hrethiam tawh bik lo, a ti a, a beidawn hmel kher mai. Nunpui chuan. Kei chu ka hlauthawng em mai. Kan chungah thil tha lo a thlen ve hma ngei hian khuai chhuahsan mai la tha zawkin ka ring. A nih loh chuan Chhanchhani hian an chhia hi lo ti tawp leh thei ta si lo sela, midang chan ang kha kan chan ve tur a ni mai dawn si. Chuvangin khua hi chhuahsan thuai la a that ber ka ring. Mapui, engei ngaihdan? An chhiai kan chunga thlen ve hma ngei a hmun danga kal daih chu i duh ve em? a ti a. Chutiangin hlauthawng duh mah ta che, chhan chhan i sawi anga an chhia vang a lo ni tak zet a ni a. Tih tawp theih a nih bawk chuan chhan chhani hi kan pui a ngai dawn a ni. Engpawh ni se nangmah pui theitu tur che chu kan zawn hmuh vat a ngai, Mapuia chuan a ti a. Mahse, tunge chhan chhani pui theitu tur ber chu ni ta ang tih erawh ngaihtuah thiam har an ti tlang ngei mai. An chhiai tih tawp a nih vat loh chuan an khua hian a la tawrh chhunzawm zel dawn si. Tichuan zan pawh a lo rei ta a, chutian thutkhawm lai chuan kawngka rawn innam ri rakin chhan chhani nau Buangpuia leng pawh chu a rawn haw ve chiah a. Inchhung a rawn luh ruala a u thiante lo inkawm khawm a hmuh chuan, Ehe, u Mapuia chu in la leng a ni maw? Zanin chu riak ve mai ula that ka ring, zan a rei tawh bakah inchungah thil tha lo a thleng ang tih ka hlau deuh a ni, a rawn ti a. Chhan chhanite thian ho pawh chu mak ti tak a lo ding nghalin Mapuia chuan, Enge sawi awmzia Buangpui, thil eng emaw hmuh i nei em ni? tiin an zawt a. Chhan chhani leh Nunpuite pawhin hlauthawng takin an nau chu an lo zawt ve bawk. An thawmah Pu Ramnghaka leh Pi Tanpuite pawh lo thovin, Buangpuia chu thil awmzia an zawt zui a. Engpawh ni se ka sawi hmain i thu phawt ang u tiin an thu tir leh te te phawt. Bawihpui lam chu en thapin, Ih, ka rawn haw dawnah khan Hruai khan an gate thleng min thlah a, an ti a, Hruai hi a bialnu a ni. Ka tih lai khan van lam ka en a, boruak kha a dang riavin ka hria. Van lamah khan thla eng tha tak a langin khua pawh a tha viau tih ka hria a. Mahse pawna kan chhuak van lam kan en kha chhum dum hi a rawn lang tup tup mai a, ka sawi angin boruak kha a rit churh mai bawk. Chuan ka hawnna tur lama ramsa hram ni awm tak hriain vawi thum vel lai ka hria a ni. Hruai phei chuan a hlau a, haw rih mai lo turin min ti nghe nghe. Mahse ka inti huai lui a, Hruai chu inchhunga lut tura tiin min ngaihtuah viau mahse la a lut a. Khatia inchhunga a luh hnu khan kei pawh ka rawn haw zui mai. Chutia mahni chauha ka kal chu Hruai nena kan awm dun laia boruak rit deuh churh kha a kiang ta duak a. Van lam kan en leh chu chhum dum chhah tak tak let but but te pawh an lo kiang duak mai a nih chu. U chhan chhanin a mumang chungchang leh a tak nge thil awm dan nia hriat te pawh a sawi ka hriat avangin inngaizawngte chungah thil tha lo a thleng duh si a. He kan khaw an chhia hian in ngaizawng te hi a bitum bik a nih tak tak zawngin nangni pawh zan in in tana haw hi a him lovin ka hria a. Chu bakah zanin a thil thleng atanga ka hmuh danin in ngaizawng te chu an inhnaih laiin an chhia hi a thleng duh dawn nia hriatna mak tak ka nei bawk, a ti a. Chung thu an hriat takah chuan inchhunga lo awm te pawh chu an ngaih a tha lo hle. Chhan chhani mai bakah a nu leh pa te pawh chuan Mapuia leh Nunpui te chu haw lova riak ve mai tur a tiin. Chutiang a nih takah chuan Nunpui chuan riah ve mai a duh thu a sawi a. Chutih rualin Mapuia erawh mipa tih takah chutiang vang ringawta thiantein a han riah chu tlawm a la ve bawk si. A, engpawh ni sela kan riak lo phawt ang e. Pathian zara eng em a thleng lo turah ngai la, kan haw zawk ang, tiin haw a rawt a. Nunpui pawh chuan hreh viau mah sela Mapuia lah chuan riah a duh tlat bawk si lo. Chutianga an tum luih tak ta lah chuan Bawihpuia chuan, A nih leh u Mapui, in haw dawn a nih chuan pawnah in pahnihin va awm chhin teh u. Boruak danglam a awm em tih thlir phawt ila, Chumi a zir chuan in haw in in haw lo te pawh a ni ang chu, a ti a. Mapuia pawh chuan a rawtna chu tha tiin, Ni e mawle, in ngaizawng te chunga thleng thin a nia, kan awm dun lai lo thleng tur a nih ngat zawngin pawna kan awm dun hunah chiang mai ang, a ti a. Tichuan, Nunpui leh Mapui te chu pawnah chhuakin Chhanchhani te in atanga hla deuh fe thleng chuan an kal dun a. Chhanchhani te chhungkua chuan kawngka atang chuan lo enin zan rei lam a nih tawh vangin thenawm khawveng te an mu tawh a, boruak pawh reh ruih mai. Chutih rualin van lama chhum dum lang emaw boruak rit churh ang emaw chu a awm lem lo. Chutiang a nih takah chuan chumi zan chu an tan a haw chi ah ngaiin Mapuia chuan haw tlang zai rel chu tha a ti a. Chhanchhani te nen chuan an phone flashlight a inen tawnin, Engkima tha vek e tih ni awm takin an in signal tawn a. Tichuan an kal liam thleng chuan thlirin Mapuia te an kal liam ta maw tihah chuan Chhanchhani leh Buangpuia te chuan an la en zui vawng vawng mai a ni. Harsat nan tawh loh hram ka beisei, Chhanchhani chuan a ti a, a nau chuan, Ni e, tawk lo hram rawh se. An pahnih an inthen hran vat vat a tul dawn a ni, a lo ti ve bawk. Chhanchhani chuan, Engtin nge inngaizawngte an inhnaih lai chauhin an chungah thil tha lo a thleng dawn a ni tih rin theih. Pakhat ve ve an awm hran hnuah pawh anchhia chu an chungah thleng thei thovin i ring em? a ti a. Ka hre bik lo, mahse zanin khan mak tak maiin keimah hian hriatna a lo thleng. Khatia hruai nena pawna kan awm dun lai khan mak tak maiin khatiang boruak khan a rawn awm a, van lam kha a inthlak nghal hlawk mai bawk si. Kan khawmi bo ta te khan khawm dan inthlak danglam deuh thut ang kha an chunga thil tha lo a thlen dawn khan an hmu ve angem tih chu ka hre lo. Mahse khatiang kan hmuh khan ka sawi angin khatiang deuh kha thil awm dan thin ni tlat a hriatna ka nei a ni. Mahse la a ni ngei angem tih erawh ka sawi thei bik lo, a ti a, Chhanchhani chu ngawi deuh vang vang. Tukverh parda chu Kevin a thiante hawna lam chu ngaihtha zan lo chung chuan a melh reng a. Ti rawh, ka u, mut a hun tawh ania, zan a rei tawh, mu ang. A navin a rawn tih takah chuan a room lam pan chuan muang changin a kal a. A rilru erawh Mapuia leh Nunpui lam ngawt a ngaihtuah thung. A khumah chuan muin a han maimi chhing a, mumang a nei leh angem tih chu a ngaihtuah let a. Mahse chumi zanah chuan tui taka a mut theih chu a inring hauh lo va ni. A rin ang ngeiin zing lam dar thum rik dawnah pawh a la muhil thei lo va. Khumah chuan let kual sekin phone chu en leh ringawt thin. A chang leh rin dik a awm dan tur te chu a ngaihtuah. Chutah an khua an chhia thleng mek chuan a thiante mai bakah rin dika nen ngei pawh hian a la ti buaiin a la ti chhe ve thei mai ang a tih te chu a ngaihtuah. Chung thil hrang hrang chu an ngaihtuah kual chu a hriat loh karin a lo muhil ve reng mai. Mumang lo nei lehin a mumangah chuan a hmaah lo hmuh fo tawh thin a lo hmu leh a. Puk bulah chuan lo dingin puk chhungah chuan luh a han tum a. Mahsela chutia puk a luh a lo tum mek lai chuan a hnung lam atangin amah betu an rawn awm ta tlat. Aw lo chhuahna lam chu Chhanchhani chuan an en a. Nula hmeltha leh hleitling zet kawr fual var ha hi a lo ding reng mai a nih chu. Chu nula hmeltha tak chuan Chhanchhani chu lo nuih var varin a nui hmel an hmu leh lek phei chu Chhanchhani chuan tha ti zual ngei mai. Mahse chu nula hlim hmel chu zawi zawi a inthlakin a hmel chu lungngai hmel em em hian a rawn thlak a. A hmel lan dan chu rawn danglam zelin nakinah chuan a thawmhnaw var thianghlim takah chuan thisen ni ngei tur hi a kai deuh nuaih bawk. Chhanchhani chuan makti leh khawngaih hmel takin chu nula chu a en a. Chu nula a tira hmeltha tak anga lang si chu a rei hnuah chuan lungngaihna thuk tak nei leh a hmel leh taksa te chu sawisak hrepna hnu ni mai awm hian hliam a tuar nasa hle a ni tih a lang. Chutah chu nula chuan Chhanchhani chu tanpui beisei ni awm takin a lamah chuan ban a han phar a. Eng emawni a rawn sawi a, mahsela a thusawi chu engmah hriat theih a ni lo. Chhanchhani chuan chu nula kut lo phar chu lo mansak tumin a kut chu han lek kang zuau a. Mahse chu nula hmel chu rawn inthlakin a hma a hmuh thin pitar ngei mai kha a rawn lang leh ta a. Chu pitar chuan thinrim hmel taka Chhanchhani chu enin. I hmu maw kha, i tih tur hi i ti vat lo va nih chuan kha nula thlarau khawngaihthlak tak a chawl hahdam thei dawn lo va ni. I thiante ngei pawh kha i chhanhim thei lo va ni a. Mi pariat lai an kal ta, a dawt leh a mi turte chu sawmna tur an ni tawh ang. Chu pawh i nau leh i mi hmangaih em em te chungah ngei hian a lo thleng dawn a ni. Chutih hunah chuan an chiai tih bo theih a ni tawh lo vang. Chuvangin hun tlem i la neih lai hian che chhuak thuai rawh, a lo ti a. Chhanchhani chuan mak tih leh mang ang takin Pitar chu a en a. Chutah a mumang atang chuan harh chhuakin chutia han harh chhuak chu a mang angin a hlauthawng hle mai. Khua a var tan tawh a, a phone chu enin Nunpui chu a call a, mahsela switch off a lo inti tlat. Mapuia a han call leh a, ani pawh chuti tho chu a ni. A call nawn sek a, mahse switch off a inti hmak reng mai bawk si. A mang ang lutuk chu khum atang chuan tho chhuakin Nunpui nu Pi Engzuali chu biain, Hello, nu eng nizanah Nunpui a rawn haw em? a ti a. A aw hlauhthawna leh mang ana chu thup hram hram a tum thung a ni. Pi Engzuali chuan, Chhan chhan, nang mai ni maw? I va han tho hma awm ve. Ngawi teh ka van hre mai bik lo ve aw, a room kan en chhin ange tiin Piengzuali chu a fanu Nunpui room lamah chuan a kal a. Nunpui room chu a inkal lo vangin a han hawng a, mahsela a fanu chu khumah a lo mu hauh lo tih a hmuh chuan mak a ti hle. Chhan chhan, Mami hi room ah awm hauh lo mai, nizan an lo leng a ni lawm ni? a ti a. Leng e, mahsela an rawn haw ngei si. Mapuia nena an haw dun kha kan hmu ngei a ni, a ti a, a aw chu a khur hlak hlak. Awi, enge maw awmzia le? Mapuia nen hian an lo inrut tam mai em ni? I be chhin em Mapuia chu? a ti a. Mapui leh Nunpui te chu a biak tlang theih loh thu a lo chhangin Mapuia nen chuan an inruk a rin loh thuin a lo chhang a. A mumanga pitar sawi kha a dik a nih chuan a thiante chu an dam a ring tawh lo va ni. Mahse, Nunpui nu erawh a mumang chungchang engmah a hrilh lo thung. Pi Engzuali chuan, An inruk chu ka ring bik si lova, min va han ti buai mai mai tak em? Chanchin ngaihven vat a ngai a nih hi. Khawiah nge Mami pa pawi kan kai tho vang e tiin an inbiakna chu an ti tawp ta rih a. Chhanchhani chuan rilru mumal pawh a pu hlei thei tawh lo. Chhuat laiah chuan tei kual sekin a phone chu han en leh ngawt thin a. Mahse eng thu thar mah a dawng lova, a thiante chu a call leh pawn a hma ang thovin switch off a inti leh zel tho mai. Chutia chhuat lai dunga tei kual chu a nu pi tanpui zing tho chuan rawn hmuhin, Ehe, Mami, i va han tho hma ve, i tha maw? a rawn ti a. Chhanchhani chu a insum thei tawh lo. A nu chu lo kuah thlawpin a tap zui nghal a. Nu, Mapuia te chungah pawh a thleng ve leh tawh a ni, engtin nge kan tih ang? Engati nge hetiang thil hi kan khua hian kan tawrh tak mai le? a ti a, a insut hlap hlap mai. Pi Tanpui chuan, Ehe, a va han zia lo tak em? Mumang i nei leh em ni? Mapuia leh Nunpui te chu an bo ve ta maw? A va han pawi tak em? Nizan khan tinge maw riak tura kan lo sawm luih ngar ngar loh le, a pawi tak zet a ni, a ti a. Pu Ramnghaka pawh lo thovin thil awmzia an zawh chuan Pi Tanpui chuan a lo hrilh nghal zung zung a. Pu Ramnghaka pawh chuan an fapa Buangpuia chu kai thovin ani pawh chuan thil awmzia an hrilh a. Ka hlo ang ngeiin thil a thleng ta ni maw, a va han pawi tak. Ka u, nizana u Mapuii te hawna lamah khan kal hrim hrim teh ang. Hnuhma eng emaw tal hmuh tur a awm mial mai thei asin, a ti a. Chhanchhani pawh lo bu nghatin an unau chuan an chhuak a. Chutia an chhuah hnu lawkah chuan Chhanchhani phone rawn riin Nunpui nu Pi Eng Zuali a lo ni. Hello, nu Eng, chanchin eng emaw hriat in nei em? a ti a. Anni chuan chanchin engmah an hriat loh thu leh Mapuia chhungte pawh an biak thu te, Mapuia chhungte chuan Mapuia pawh nizana ina haw loh thu te leh a chin an hriat bik loh thu te a rawn sawi zung zung mai. Piengzuali chu a aw atang pawhin a mang ang hle tih a hriat theih a, Chhanchhani chuan, Buangpui, hetia kan kal hian awmzia a awm tawh lo. Nizanah khan Mapuia leh Nunpui te kha riak turin kan ti nasa viau a. Mahse Mapui an haw a duh tlat kha a mak asin. Nunpui kha chuan riah mai kha a hnial lo va. Mapuia hian Nunpui thu hi a zawm thin a, a thu pawh awih viau zel bawk. Mahse enga tinge haw a duh tlat nizan te khan a chhan chu an chunga thil thleng tur kha pumpelh theih a ni tlat lo va ni, a ti a. A nau chuan, I sawi dik mai thei ka u, mahse pumpelh theih loh ni sela chu. Nizan khan enga tinge kan chungah a thlen ve si lo. Khatia hruai nen pawna kan awm lai khan kan chungah khan a lo thleng ve reng thei sia a ti a. Chhanchhani chuan, Nizan kha chu in hun a la ni lo va ni. A chhan chu nangni aia kal hmasa tur Mapuia te kha an awm tlat avangin anni kha anchhia khan a khawih hmasa ta zawk a ni. I hria em, a hma ka sawi kha mi pariat an ni tawh. Mi sawm an tlin hma ngeiin kan tih tawp a ngai. A nih loh chuan he anchhia hi kan khaw chhungah hian a awm reng tawh ang a, inngaizawng apiang ten an tuar zel ang, a ti a. A nih chuan sawm tlinna tur chu tute nge ni ta ang le, keimahni em ni ang? tiin a u chu han en a. Chhanchhani chuan lo buk nghat nghat pahin, Aw ni e, a dawt leh tur chu nangmahni in ni, a ti a, Bawihpuia chu a thaw halh halh. Enge ni ta ang le, ti sapin a beidawng ve hle mai. Chutih lai chuan an lam pana mihring lo kal deuh khup khup hmuhin an an inhmuh hnuah chuan chung mite chu Mapuia leh Nunpuii zawngtute an lo ni. Mapuia leh Nunpui chhungte bakah an thiante leh thenawm khawvengte chuan an rawn ngaihven a. Chhanchhani te unau chu rawn hmuin thil awmzia te an han inhrilh chiang a. Nakin deuhah chuan Mapuia leh Nunpui bo thu chu an khawtlangau chuan rawn puangin an khawchhung chu mi bo awm thu chuan a luah khat leh ta mup mup mai. Chutianga khawtlangin mi bo an han nei leh chu mak an tiin engtianga hmalak tur nge ni ang tih chu an hrethiam tawh lo hle. An hma mi bo te ang bawkin Mapuia te pahnih chu an hnu hma eng emaw tal pawh hmuh tur a awm lo. Theihtawp chhuain mi bo chu an zawng a, mahsela ni sarih chhung an zawn leh hnuah pawh chuan hmuh tur an awm ta reng reng lo va ni. Urindika hi tunlai chu a va reh ve, a dam tha em? tia Bawihpuian a zawhna chu Chhanchhani chuan chhan mai dan tur a hre lo. Ni e, Rindika hi a reh viau mai. Mapuia te Boni khan nikhat an inhmuh bak kha chu inhmuh zui an nei ta lo kha a nia. A dam that lo em em pawh awm lo. Kan tunlai khaw boruak vel avang hian rawn len pawh hi nuam a ti lo deuh a. Chu bakah kan thiante in lama kan lenin kan inhmu thin tho bawk nen. A hran pain rawn lehna hun a nei bik lo va ni, tiin dawt a han sawi tel pah zauh a. Chuan, Mapuia leh Nunpuite an bo atangin thla khat a liam a, Chhanchhani chuan mumang a la nei reh rih lo. Tin, an chhia tih tawp dan tur pawh a la hre bawk hek lo. Chu mai bakah a hlauhthawn angin a nau Buangpuia leh Hruai chungah pawh engmah a thleng lem lo bawk. Buangpuia pawh a fimkhur ve hle mai a, zan lamah a inkhawm a nih loh chuan a chhuak ngai lo va, Hruaiteina len pawhin tlai lam leh chhun lamah a leng mai thin. Chutih rualin tlangvala pumpa zana mahni bialnute han rim ngam lo nih chu tlawmah a lain hreawm pawh ti thin viau. Mahsela an tana tha tur leh himna tur a ni tih a hre bawk si. Amah mai bakah a chhungte pawhin zan lama chhuah chu an phalsak lo bur a. Loh theih lova chhuak a nih pawhin a chhungte tuemaw chuan kalpuiin zan lamah hruai nen chuan pawna inhmuh leh len dun reng reng chu an ti ngai lo tawp a ni. Zan khat chu an chhungkua chuan sitting room ah an thu a, an khawtlang thil thleng boruak te leh Chhanchhani mumang te chu sawi hovin chutih lai chuan Chhanchhani chuan Rindika message a dawng tlat mai. Inah i awm em? I awm chuan lo chhuak lawk la, inhmuh ka va han duh ve, a rawn ti a. Awm e, enge zan zana inhmui duh chhan? I duh chuan lo leng mai ta che, a ti a. A pawimawh lutuk, he thil pawimawh hi zanah lo chuan a tih theih lo va ni. Zan inah ngei lo kal lo va nih chuan hun tha dang a awm tawh lo vang, a ti a. Chhanchhani chuan Rindika message chu a hrethiam lo kher mai. Mahse eng thil pawimawh nge Rindika hian sawi tur a nei ang? Chuan Rindika nen hian lo inhmu ta se, an pahnih chungah chuan a hma mite ang bawk khan thil tha lo tak a thleng ve mai angem tih te chu a ngaihtuah a, chutah. Chutianga pawimawh viau te chuan nangmah lo kal zawk mai la, ka chhungte hian zana chhuah pawh an remti tawh lo va sin. Bakah kan himna turin keimah ngei pawh hian zana chhuah ka duh lo va ni. Kan inhmu a nih chuan kan chungah thil tha lo a thleng ve mai ang, a ti a. Rindika chuan message a sin mai lo va, Chhanchhani chuan phone chu en sek. Minute sawm hnuah chuan a rawn sin ta a. Rindika rawn chhan dan tur chu nghakhlel tak si, huphurh angreng tak chung chuan a nghak a, nakin deuhah chuan, Zaninah ngei hian engkim kan tihfel a ngai. Khatiai awm reng khan he kan khaw an chhia hi a bo phah dawn lo. I nau Buangpuia te pawh an him phah dawn bawk hek lo. Thil lo thleng tur hi dan theih leh pumpelh theih a ni lo. A thlen hun tura ruatah chuan a thleng zel ang. Chuvangin i naute hun a thlen hma ngeiin zaninah hian lo kal ang che. Kan khawdai kan lehna thinah khan ka lo awm ang. I chhungte hrilh miah suh, a ti a. Chhanchhani ngaih chu a tha lo hle. Engtin nge ka naute chungchang chu i hriat? Chuan anchhia tih tawp dan tur chu i hria em ni? tiin Rindika chu han thawn leh a. Reife message chu nghak a, mahse la sin thei tawh hauh lo. A rilru buai lutuk chu a inngaihtuah nasa kher mai. Rindika sawi anga bula kal mai chu tha tih rualin Rindika hian a lo bum ve reng thei bawk a ni tih te chu a hre bawk. A tawp a tawpah chuan tho chhuakin, Mami, i mu tawh dawn em ni? A nu chuan a lo ti a. Dawn lo ve, a lum em mai, pawn varanda ah hian thlifim kan dawng lawk teh ang, tiin a chhuak a. Buangpuia chuan a u chhuak chu en reng a, a u mitmeng leh che velah chuan eng emaw an hriat ve loh tur zep ruk a neih ngei a ring a ni. Ani Chhanchhani pawn chhuak ta pawh chu kawt laiah kal zelin an in lam chu a han hawi a, chutah a theih pa tawp a chakin a tlan ta a ni. Rindika sawina lam an khawdai, nula leh tlangval ho an len fo na thin lam pan chuan tlanin khawlaiah pawh mi vei vak hmuh tur an tam lo viau. Chutah a phone a han en a, a nu leh pa te miss call a lo awm a ni tih a hmu a, mahsela engmah a hrilh thei si lo. Tichuan kal leh in an khawdai pawh chu a hnaih tawh hle a, boruak a reh ruih. Van lamah erawh thla chu a eng tha viau thung. Rindika sawina hmun a thlen chuan an hawi kual vel a, mahse tumah hmuh a nei si lo. A phone light chu ti engin a han en kual vel a, mahse Rindika reng reng hmuh tur a awm lo. Rindika chuan dawt a hrilh a nih te a ring ta deuh. Chutih lai chuan a phone a rawn ri leh a, an en chiang chu a nu pi tanpui a lo ni. A chhungte lakah chuan a inthiam lo leh hnuhnawh tawh kher mai. Rindika sawmna kha lo awih miah lo ila tha tur, ka chhungte an mang ang dawn lutuk tiin a nu chu chhan a han tum a. Mahsela, Hello a ti hman chiah tia a hnung lam atanga a car rawn hup sak tu avang chuan a tawng lai chu a tawp chawt a, a phu chiang kher mai. A phone chu a thla va. Ni lo, i chhungten an hre tur a ni lo chhan chhan. Engkim a nih tur ang a nih vek hunah chiah an hre tur a ni, Rindika chuan a ti a. Chhanchhani a man behna chu thlah dulin Chhanchhani chuan, Enge awmzia, engvanga heta min ko hi ngei ni? I thil sawi tur chu sawi vat rawh. Hetia ka rawn chhuak ringawt pawi ka chhungten min ngaihtuah dawn lutuk asin, a ti a. Tih lai chuan a phone thlauh chu rawn ri lehin a nau Buangpuia a lo ni. Chhanchhanina phone chhar a han tum chu Rindika chuan lo chhar khalhin, Rawn ngaihtuah su, engkim a tha vek e, tiin phone chu a lo chhang a, a switch off hmak. Chhanchhani thinrim leh ngaihdan ni lo chuan. Eng thil nge i tih a? Khawi maw ka phone kha min han pe thuai teh tiin a phone chu lak sak a tum a. Mahse Rindika chuan a pe duh lo. Duh tawk teh bawi, khatia naupang chhia ang mai a awm lo khan kan khawtlang chhanhimna tur a i tih tur pawimawh tak tih kha i duh ber a ni lawm ni? Rindika chuan a ti a. Duh e, mahse engtin nge kan tih chuan ang? Kei hi he kan khaw an chhia la kiang theitu ka ni lo va ni ang. Ni la chu, ka mangah khan engtiang a tih tur nge tih pawh ka hmu em em ang chu, a ti a. Rindika chuan, Ni lo, nangmah ngei hi a ni, anchhia ti tawptu tur chu. I ti tawp ang a, tichuan kan khawtlang hi anchhe laka ta kan zalen tawh ang, a ti a. Mahse engtin nge ka tih ang? Hmalak dan tur engmah ka hre hleinem. Tunah mi pariat an bo tawh a, kha pitar khan mi sawm an tlin hunah chuan an chhiai tih tawp theih a nih dawn loh thu min hrilh bawk. Chuan sawm tlinna tur chu ka nau Bawihpuia leh Hruai hi an ni bawk asin. An hun a thleng tep tawh ngei ang. Mahse engmah tih theih ka nei bawk si lo tiin Chhanchhani chu a tap tiau tawh mai. Rindika chuan Chhanchhani kut a rawn hum pah chuan. Ni e, chuvang alawm zaninah hetah hian ka koh che. He an chhiai ti tawp turin, kan khua chhanhim turin, a ti a. Chhanchhani chuan, An chhe chungchang i hre ve em ni? Engtianga tih tawp tur nge tih i hria em? tiin a han zawt a, Rindika chuan, Aw, engkim ka hre vek alawm bawi. Mahse he an chhia ti tawp tur hian i duh lai mi pakhat chu i chan a ngai dawn tih i hre bawk tiraw? Chumi ti tur chuan i inpem, i ngam chi ang maw tiin a kut vawn sak pah reng chuan a melh a. Chhanchhani chuan, Ka ngam chi em tih ka hre lo, mahse thil awm dan hi chiang takin sawi hmasa phawt teh. A nih loh chuan engmah ka hrethiam tak tak lo va ni. Ka hriat chian hunah thutlukna ka siam ang, a ti a. Rindika chu ngawi vang vang a, a thaw halh halh mai. Chutih lai chuan an lam pana mi lo kal thawm chu hriain hla fe atang chuan tawng thawm leh torch light eng ni awm tak chu an hmu a. Amah an rawn zawng a ni tih hriain, Hmanhmawh ta che, Rindik, saw min zawngtute an ni ngei ang, an lo kal mek saw, a ti a. Rindika chuan, Min hmu lovang, a ti nghut a, chutah Chhanchhani banah chuan vuanin thawk leh khatah an awmna hmun chu a vir ta thut a, a vir chak tulh tulh bawk. Chhanchhani mak tih leh hlau lutuk chu au chhuah a han tum a, mahsela au chhuak thei hauh lo. Minute nga hnu velah chuan an awmna lai hmun vir mup mup chu rehin hmun reh ruih maiah hian an ding ta a. Chulai hmun chu ramhnuai niin zan thim mah ni sela a eng uau thung. Chutianga din pangaia an din leh hnuah chuan an awmna lai hmun chu Chhanchhani chuan a han en chiang a, mak a tih chu a meng phawk nasa kher mai. Ni e, a mumanga hmuh thin puk ngei mai bulah khan lo awmin, Hei, enge awmzia? Helaiah hian engtin nge ka awm theih? Bah deuh nuaiin a ti a, Rindika chuan. Puk chhungah sawn i lut duh em? a lo ti a, Chhanchhani chuan. Aw, a, mahsela hlauhawm ang, engtin nge hetah hian kan awm theih? a ti a. Puk chhungah sawn lut ila engkim i hre fiah vek mai ang, ti rawh le, tiin Rindika chuan Chhanchhani kutah chuan a vuan a. Chhanchhani chuan hlauthawng ru tak leh puk chhung hmu chak deuh chung si chuan Rindika kai ang angin a kal ve mai bawk. Chu puk chhung an han lut chu boruak a inthlak nghal vat a. A uap deuh chur a, thli thawri ni awm tak ring vak si loh hi an chheh velah chuan a ri sur sur reng bawk. Chhanchhani chuan, Thil hlauhawm a awm lo vang maw, chhuah leh mai ka duh a ni, a ti a. Rindika erawhin engmah a sawi lo va, Chhanchhani banah chuan nghet taka vuanin puk chhungril lamah chuan a luhpui a. Puk chhung chu a thim mup a, mahse an kalna lai chin zel chu a eng deuh uau thung. Tui khat tak an kal hnuah chuan Rindika chu a ding ta a. Chutah eng thu emaw hi han cham bul bulin chutia thu a cham zo chiah tihah chuan an awmna sir puk bang hmun eng emaw zat atang chuan mei a rawn alh ta a. An awmna lai pawh chu rawn alh eng ta ut mai. Dawi thiam a maw? Chhanchhani chuan mak tih hmel zetin Rindika chu an zawt a. Aw thiam e, a lo ti nghut a, a nui suk. Anih chuan, nangma thil tih vek tihna em ni? Khang kan khua thil thleng zawng zawng kha, a ti leh a. Thawk han la halin Rindika chuan, Chhanchhan, tunah hian thil engkim ka hrilh dawn che a ni. Uluk deuhin min lo ngaithla ang che, a ti a, Chhanchhani pawh chu a lo bu nghat nghat mai. I mumangah khan pitar chauh ni lovin nula hmeltha tak pawh i hmu ang tiraw? a ti a. Aw hmu e, lo tiin. Umm, a tha e, engkim ka hria lo. I mumang chenin hriat theihna ka nei asin. Chuan, kha i mumanga i hmuh nula hmeltha tak leh pitar kha mi thuhmun an ni. Chuan, kha nula hmeltha tak kha helai pukah ngei hian rawng taka pawng sualin thah a ni. Mahsela thi lo, a ti a, Chhanchhani chuan. An that a, mahsela thi lo maw, enge awmzia han sawi zel teh, a lo ti a. Kha nula kha, kum 30 lai liam tah khan a bialpain bumin helai hmunah hian a hruai a. Tichuan a bialpa chuan a thianpa mipa te bakah an ngaihzawng te theuh pawh hruai telin kha nula kha he puk chhungah hian A bialpa leh a thian mipa te chuan duh tawkin an pawng sual a, an that zui ta a ni. Ani chuan hmeichhe dang kal ve te chu engtin nge an awm? Chhanchhani chuan hlauthawng aw takin a lo ti a. Hmeichhe dang te kha chu engtin mah an awm lo. Kha nula kha kan khua mi a ni lo va, a bialpa erawh kha chu kan khua mi nge a ni. Khatianga nula in pawng sual a tawh lai khan A thiante leh an bialnute khan hmusit leh diriam tak a lo nuih zatin an lo tawng khum a. Ni e, tawngkam an chhiatin reng kha nula lakah khan an chhak chhuak a ni ber. Hmeichhiate khan an hmeichhiat pui chu tiang nghaisaka awm chu tanpui leh tawrhpui a hnekin an bialpa ten an pawng sual lai kha hmusit taka nuih sawiin an lo au khum vel a nih chu. Tichuan mipa hovin duh tawk an ngah hnuah a bialpa chuan rek hlumin he puk chhungah hian tuma hmuh loh turin chu nula ruang chu an dah ta a ni. A va han rap thlak ve. Engvanga nula bialpa chuan chutiang a tih chu nge a nih? An that i tia, mahsela a thi lo kha i ti bawk si a han sawi chiang teh a lo ti leh a. Ni e, kha nula kha a hmeltha em a, an khua mai ni lo. Khaw thenawm zawng zawng te ah pawh a thatna kha thang chhuak a ni. A bialpa kan khua mi tia ka sawi khan a neih ro sum hmangin a bum chhuak a ni ber. A nausa em em a, chuan hausakna chu hmang tangkaiin kha nula kha a ngaizawng der a. Mahse nula erawh chu mi rilru tha tak a nih avangin kha pa khan a duh tak tak emaw tiin a lo duh let ve mai a. A rei hnuah phei chuan nula chuan a hmangaih ta em em a ni. A bialpa pawh chu nula hmu tur chuan an khuaah kal fovin hun remchang a hmuh hmasak berah nula kha bum chhuah a, helai hmuna kalpui hi tum rilru reng thin. Tichuan, nula chuan a hmangaih em avangin a bialpain ram kalpuia sawmna chu a pawm ta a. An pahnih chuan ram lam pana kalin khuan hlat ta maw tihah chuan a bialpa chuan bei thutin ni khaw hre lovin a siam a. Tichuan a thiante nena ruahmanna an siam lawk tawh angin nulai chu helai hmunah hian a kalpui ta a ni. A hma ka sawi tak ang khan chu nula chungah chuan an che ta a. Khatiang thil tenawm tak titute kha kan khua mite leh nula te khua mi an ni hlawm. Tichuan chumi a chinah chuan kha nula hmeltha tak kha mi bo a lo ni ta a ni. An khua mai bakah khaw thenawmte pawn theihtawpin kan zawng a, mahse ni sarih chhung lai kan zawn hnu pawhin nula chu ruang tak ngial pawh hmuh a ni ta lo va ni. Chuan engvanga helai puk hi tuman hmu chhuak thei lo nge an ni tih hi hriat i duh leh ngeiin ka ring bawk. Khatia nula ruang an hnuchhiah hnuah khan helai rama cheng dawithiam thil ti thei tak mai nula ruang chu hmu chhuakin a taksa a lo la lum avang chuan a dawi thil tih theihna hmangin a tinung leh ta a. Chula chinah chuan helai puk hi mihring leh ramsa te tlawh pawh leh hmuh chhuah mai theih loh turin a siam zui ta a ni. Tichuan nula tih nun leh tak chu a bulah chen tirin a dawi thil tih theihna ropui tak tak chu a zirtir ta a. Tichuan nula chuan dawi thil chi hrang hrang chu zirin dawi thiam ropui tak a lo ni ta a ni. Amah ti nung leh tu dawi thiam a thih hnuah pawh he pukah hian chengin a chunga thil rapthlak tak titute laka phuba lak chu a tum ber a ni bawk, a ti a, a ngawi dat. A nih leh, kha thil thleng avang khan engatinge kan khua hian an chhia kan dawn tak ngawt chhan? Kan khua mibo te kha, kha nula thihna mawhphurtu te kha an ni awm si lo va, engtin chiah nge an chhia hi lo awm tan dan? tiin a lo zawt a. Ni e, kha nula kha thinrimna leh phuba lak chak nain a khat a, amah hmangaih tu emaw tia lo rin em em mipa kha kan khuaah ngei hian a cheng si a, chuvangin kan khuai an chhia a lawh ta a ni. Chuan chhan chhan, tuna ka sawi leh turin nangmah nena kan intawn hma daiha thil thleng tawh a ni. Kum nga liam ta khan ni khat chu mahni chauhin ka ram vak a, khami niah khan tih tur ne chhuak em em pawh ka ni lo. Ram lama han vah harh hrim hrim hi ka chak a ni. Chawhnu lamah chuan haw zai rel mai ka tum a, mahse chutia haw ka tum lai chuan ramhnuaiah nula hmeltha tak mai ka hmu ta nih chu. Mak ka ti hle a, mihring pangai nih ka ring thei lo. Mahse hlauhna engmah ka nei lo va, pasal tha thawnthu an sawi thin la si ka tawng ve tam mai em ni ang tih ka ngaihtuah hman hial. Chutah chu nula chu ka bulah lo kalin min nuih sen sen a, kei pawhin uluk takin ka lo en reng bawk. Tlangval, khawngaihin min pui thei angem? a rawn ti a. Mak tak maiin keimah taksa ngei pawh chu ka thunun thei tawh lo va ni ber. Kha nula thatna khan min ti a zo vek a ni ber. Chutiang nulain a tanpui tura min ngenna chu i he lovin ka pawm hmiah mai a. Ka lu ka lo bu nghat nghat a, tichuan amah chu zui tura min tiin ka zui ta a ni. Ramhnuaiah kal zelin nakinah chuan he puk kan awm mekna bul hi kan thleng ta a. Chutianga puk mak tak mai, kan ram chhungah lo awm reng tih kan hria chu keipawh mak ka ti viau. Nula chuan tuna kan dinna lai hmunah hian min dinpuiin kan awmna chin chu a eng vek a, mahse eng thilin nge ti eng tih ka hre lo. Chutia kan han ding dun chu a hma ka hmuh nula hmeltha leh duhawm tak nui sen sen hmel kha a pu tawh lo va. A hmelah chuan lungaihna thuk tak a awm tih ka hrethiam a, a mittui far te chu ka hmu a, ka khawngaih viau bawk. Tawng ka han tum a, mahse la ka thei lo. Chutah chu nula chuan zawi te hian eng emaw hi a sawi chhuak sep sep a. Chutiang thu a sawi zawh hnu lawkah chuan kan awmna puk chu a rawn nghing der der a, puk chu a chim dawn ta em niang tiin ka ngaihtuah hman. Chutah kan awmna bul velah chuan meikhui a rawn zam chuai chuaiin puk chhung nghing der der chu tawpin meikhu erawh kan awmna velah zam nasa viau mai. Nakinah chuan meikhu chu inhlawm te tial tialin a tawpah chuan kan hmaah chuan a awm ta a. Mak ti takin ka en reng a, chutah meikhu chu zawi muang a rehin chutianga meikhu a reh rual chuan pitar sam var vek leh hmel nel awm loh zet mai ka bulah a lo ding reng tawh a nih chu. Chutia kan hmu thut chu mak ka tiin hlauhna chuan min rawn man zui a, ka khur der der. Tlanchhiat ka tum a, ka che thei lo. Au chhuah ka tum lahin ka thei bawk si lo, ka mang ang ta viau mai. Chutah Pitar chuan, Min hlau suh tlangval, helai hmuna ka hruaina chhan che chu nang hian phuba min laksak ka duh a ni. Ka hmanraw pawimawh takah ka siam dawn che, a ti a, a thusawi awmzia chu ka hre lo. Tawng kan tum leh chu ka tawng chhuak thei ta a. Enge thil awmzia? ka ti a, chutah dawithiam pitar chuan eng emaw chham bul bul chungin a kut chu a vai zawk a. Thil mak tak hi kan awmna bul lawkah chuan a rawn lang ta a ni. Kha nula khawngaihthlak tak chunga thil thleng ngei mai kha a bul atanga tawp thlengin chiang em emin a rawn lang a. Chu thil ka hmuh chu mak ka tiin ka hamhaih hle. Khatiang em em a mahni mihring pui hmeichhia leh nghal chunga mipa rual an han che duh kha mak ka tiin rap thlak ka va han ti tak. A hmeichhiat puite lah khan chutianga an bialpa te chet lak lai chuan an bulah zu an lo in a, an lo nuih zat vel a nih chu. Rindika chu a chawl leh det a. A nih leh thil thlen dan kim chang tak chu a tak ngei hmu nih chuan tunah hian min hmuh tir ve thei angem Chhanchhani chuan a lo ti a. Thei e, mahse hmu ve lo la that zawk ka ring a lo ti mai. Kha nula khawngaihthlak tak khan a chunga thil rap thlak tak titute kha hremna pek ve ngei a duh a. Tichuan dawithiam pitar thil ti thei tak khan tinung leh in dawi a zirtir ta ka tih kha. Amah tinungtu a thih hnu khan nula chuan mipa chak tha tak, phuba lakna kawnga pui theitu tur a zawng a, kei kha min rawn zawng hmu ta a ni. Tichuan a hma ka sawi tawh angin helai pukah hian min hruai a, a chunga thil thlen dan engkim min hmuh tir ta a nih chu. Chutianga thil thlen dan engkim ka hmuh vek takah chuan nula chu, Aw, dawithiam nu a ni ber ang chu ka khawngaih ta em em mai a, a phuba laksak ngei chu ka duh ta a ni. Chutah dawithiam pitar chuan thu eng emaw chham mawlh mawlhin ka ban chu a rawn vuan a. Chemte hriam zet hian ka ban zaiin chutiang thil a ti chu mak ka tiin ka phu deuh zawk a. Ka ban atang chuan thisen rawn chhuak zawih zawihin chu chu bur mak deuh hian a lo dawh a. Pitar chuan ka thisen chu a dawi thil ni ngei tur mak tak nen chuan pawlhin chutianga tih pah chuan ball hla chham pah reng bawk. A thil chawhpawlh chu min intir ta a. Mak deuh mai chu chu thil ka inzawh chuan ka ban chemtea zaina chu chawp leh chilhin a dam nghal hmiah mai a. Keimah kha engtin emaw tak ka danglam vekin ka inhria, mahse ka awm dan kha ka sawi thiam lo. Le, tlangval tunah chuan i tih tur i hre ta. Kal la, phuba chu min laksak ta che. Tichuan i mitha piangte chu helai hmunah hian i rawn thlen zel dawn nia tiin min hrilh ta a ni. Tun atang chuan nula chunga rapthlak taka che te leh An bialnute theuh chu a kawp zelin ka that fai ta vek a. Dawithiam pitar min hrilh angin ka mithate ruang chu helaiah hian kalpui zelin a tawp berah kha nula bialpa amah bumtu mitenawm em em kha a bialnu nen ka that ve ta a ni, a ti a. Chhanchhani chuan, Anih chuan kum nga liam ta kan khua leh kan khaw thenawma mi bo ho zawng zawng kha nangmah thah vek an ni tih na ni maw? Engtin nge nangmah chiahin i tih theih zawk? Chuan engati nge kha nula chunga thil tisual ve miah lo kan khaw mite khan an tawrh ve zel chhan? Kan khua hian tuar chhunzawm zel tur kan ni em ni? a ti a. A tirah chuan kei pawhin khang thil tisualtute kha ka dah that zawh hnuah thil chu a pangai leh maiin ka ring a, mahse la lo ni lo. Ka sawi tak ang khan a thil min intir avang khan zan lamah hian keimah hi ka inthunun thei lo va, mihring inngaizawng te tihchhiat a an thisen chakin ka tui hal ta thin a. A bikin thla bial zanah. Khatianga phuba ka lak zawh hnuah khan keimah dawi thil tih theihna awm kha tawp ve mai si lo va, mi inngaizawng reng reng chu tihhlum chakna ka nei a. Chuvangin ka mang ang chu dawi thiam pitar hnenah ka kal ta ngawt mai a ni. Dawi thiam nu ka hmuh leh chuan mak deuh mai natna khirh tak a lo ve a, a lo chak tawh lo viau. A bulah chuan a dawi thil hnathawh awm chu min tih tawp sak turin ka ngen a, mahse ti hian min chhang ta a ni. I chunga thil thleng hi chuti maiin ka ti tawp thei tawh hleinem. Min hmu ang hian ka chak tawh lo em a, kei pawn tih sak te chu ka duh. Midangina an tawrh zel hi tha ka ti bik lo. Hmangaihna hi ka hua a, inngaihzawnna hrim hrim hi ka hua a ni. Chuvang chuan ka thinrimin inkhua an chhia ka lawh a, khatia phuba la tura ka koh ni ah che khan ka an chhia leh phuba kha. Kha mihring bum hmang tenawm tak leh a thiante chauhah ni lovin inkhawmi inngaizawng apiangte chungah thleng zel turin ka ti ta a ni. Khami avang khan inkhawmi inngaizawng apiangte pawhin an tawrh ve phah zel dawn ta a ni. An chhia ti tawp leh tur chuan ka chakna in a tlin tawh lova reilo teah ka thi mai dawn a ni, a ti a. Ani chuan tih tawp dan kawng a awm em? A nih loh pawhin i thih hnuah Ka chunga dawi hnathawh hi a tawp ve mai dawn lo vem ni? Kan khuaina tawrh zel hi ka duh lo va ni, ka ti a. Peter chuan, Kei hi thi pawh ni la, nang ila dam chhung chu dawi hnathawh leh. In khaw chunga an chhia bo lovang. Chuan tih tawp dan kawng chu a awm mai thei. Mahse chu chu i duh kher lovang a ti a, kei chuan. Min hrilh rawh, eng pawh ni rawh se. Kan khaw himna tur a nih phawt chuan ka ti ang, ka ti a, Peter chuan. Nangmah hmangaihtu dik tak leh nang pawhin a i hmangaih em em nula. Chutiang mi tawn hunah amah ngei chuan he an chhiai a ti tawp thei ang, tiin min hrilh ta a ni. A tirah chuan dawithiam nu thusawi kha ka hrethiam lo khawp mai a. Tichuan chutianga dawithiamin min hrilh atanga kum khat a ral hnuah nang hi ka tawng ta che a. Chhan chhan, i thinlung zawng zawngin min hmangaih tih ka hria. Chuvangin kei pawhin ka hmangaih che, a ti a, chhan chhani chuan. Ka awih thei lo va ni, dawithiam nen inremsiamna in nei tih hi. Eng hlawkna ngei hmuh reng reng. Dawithiam nu sawi ang a nih chuan an chhiai keiman ka ti tawp thei tihna a ni a, engtiang a tih tur nge sawi rawh, a ti a. Dawithiam nu hna ka thawhsak avangin hlawkna tam tak chu ka nei ngei alawm, mahse ka sawi vek lo vang. Ni e, an chhiai nangmah ngeiin i ti tawp thei e, min hmangaihtu dik tak i nih avangin. Mahse la i la hre reng em? He thil ti tawp tur hian i thil duh lai i chan a ngai dawn a ni tih kha, a ti a. Hria e, eng thil nge, enge ka chan tur chu ni ang, a ti a, thawk lak hak pahin. Keimah hi ka ni, chhan chhan keimah ngei hi a ni, i thil duh lai chan tur chu, a ti a. Engtin maw, nangmah hi maw? Kawng dang a awm lo vem ni? a lo tih chuan, Awm lo, kawng dang a awm lo a ni. Kha hmangaihna der leh inbumna tenawm tak avanga tawrhna rapthlak tak lo awm leh an chhia hial kan khuaina tawrh phah nei ti tawp tur chuan ka mi hmangaih ber leh min hmangaihtu dik tak nangmah ngei hian i ti tawp thei a, hmangaihtu dik tak kut chauhin he an chhia hi a la kiang thei a ni. Mahse chumi tan chuan nunna pek a ngai thung si. Ni e, chhan chhan, he an chhiai ti tawp tur chuan min thah a ngai a ni, a ti a. Ni lo, rin dik, chutiang thil chu ka ti thei lo vang, ka hmangaih che sin, tiin a kuah thlawp. Rin dika pawhin lo kuah let vein hrehawm a ti hle. Kei pawhin nang kalsan chei ka hreh tak zet asin, Bawi. Dawithiam nen khan inremna kha lo siam lo tawp tur ka ni. Mahsela, a nih tur ang a ni vek tawh. Min ngaidam rawh, ka hmangaih che a, ka hmangaih reng ang che, tiin Rindika pawh mipa mahni sela a mittui a tla ve hial mai. Chhan chhani erawh a la tap bang hlei thei meuh lo va, Rindika awmah chuan hmai phumin a tap char char. Haile, Bawi, khawvar hma ngeiin kan zawh fel angai. A nih loh chuan tun bak an chhia sutna hi awm leh tawh lo vang, a ti a. Chhan chhani chu an inkuahna atanga nam hrangin chemte chu hum tir a. Le, i tih tur chu ti rawh le. Tichuan kan khua chu an chhiain a ti buai leh tawh ngai lo vang, a ti a. Chhan chhani chuan tap tiau chunga Rindika chemte pek chu pahin, Kan pahnih chauhin hmun hla takah kal daih mai la, ramhnuai hla takah. Chutah chuan kan khawmite pawhin buaina an tawk lo vang a. Tichuan, kan pahnihin hlim takin kan cheng dun thei mai dawn lawm ni? I nunna la tur hian min beisei reng reng em ni? a ti a. Ni lo, i hrethiam lo va ni. Kei hi ka dam chhung chuan an chhia awm reng dawn, khawiah pawh kalin engtianga hla pawh awm ila. A hun a thlen chuan kan khawmite chu an him phah dawn chuang lo. Chuvangin i tih tur hi i tih ngei a ngai a ni, tiin chemte chu a chhar a, a hum tir leh. Aw, ka mumang ni se ka va han ti em, kawng dang a awm ngang si lo maw? a ti a. Rindika chu a bu nghat a, Chhanchhani chuan, Nangmah anga hmangaih hi ka tawng leng em le? Ka hmangaih ber i ni asin. Engatinge nang kher hi ka lo hmangaih le? tiin a tap leh rih. Bawi, khua var tep tawh i tih vat a ngai, a ti a. Chhanchhani chuan chemte chu Rindika thinhnunah chuan chuk tuain, A va harsa ve, ka thei lo va ni, mahni chuan min pui teh, min pui rawh, a ti a. Chutah Rindika chuan Chhanchhani banah chuan nem thutin chemte chu a thinhnunah tak a vit tlum ta puk mai le. Chhanchhani chu a ṭe chhuak thawt a, a tawlh hnung dawrh bawk. Rindikana tuar chu ramsa lian tak leh rap awm zetah changin a tal kual a, a hram ruai ruai bawk. Chhanchhani chuan hreawm ti takin en pawh en tha ngam lovin a bulah chuan a lo ding a. A tawpah chuan Rindika chu ṭhing ṭhi hnawkin mihring pangai angah bawk rawn inthlak lehin muang changin a tlu riai riai a. Chhanchhani chuan Rindika tlu mek chu va pawmin ṭap chungin a ko mawlh mawlh a, mahse nunna reng a nei tawh lo. A hmangaih ber chu pialral kawng hawng turin a liam tawh si. Rindika ruang chu ṭha taka mut tirin. Tichuan chulai puk atang chuan muang changin a chhuak ta a. Ni e, Rindika thihna chuan an khaw an chhia chu a ti tawp ngei mai. Mahse Chhanchhani erawh chuan a hmangaih ber a chan thung si. Engtikah tak hmangaih dang tawng leh ang maw? A tawp ta.